Phuba bungkhatna ziaktu Jesse Pachuau. Meipui alh ri hlup hlup leh mihring na tuara che vawn vawn thawm te, a kha tawka silai puak ri leh dur thin te leh patling thinrim inhrosa kuk kuk thawm te chu thil hriat nuam tak zawng a ni lo tawp mai le. Khawlai leh kawmkarah te chuan tu ruang ber nge tih pawh hriat loh hi an tlu kaw kalh rem rum mai a, thisen lah chu hmun tin maiah a luang zei zui a, a than hian a thang huam thei hial a ni. Chhantu nei lo hmeichhia mang ang thla bara au thawm leh hlau hlawpa naupang tap ri rawng rawng thawm te chuan chu zan boruak chu a rawn thlak danglam chiang kher mai le. Zan lai vel chauh la ni mah se meipui eng hnuaiah chuan khawlai dung chu a lang chiang kher mai a, khawi emaw laia pa leh pa lo inkek dun thial thial te, chempui nena lo la inveh tho tho te pawh hmuh tur chu a la awm nual a. Zawlbuk kang rem tawh lam leh a kawt zawla mi ruang let thal pheng phung te, lalin kang bang la mut khaw vung vung te pawh chu mei eng hnuaiah chuan a lang chiang kher mai a. Ral hoin an mi man an kaih phar tak lawp lawp te, thenkhat mahni sahimna zawnga lo biru tak lawm lawm te pawh chu hmuh tur an awm nual mai. Ral ho lah chuan hmeichhia leh naupang pawh sawi lovin an hma zawna awm tawh phawt chu kut an thlak hmiah hmiah mai a. Tarchhia leh mahni pawh insaseng thei tawh lo te chu in kangah chuan an kang hlum tel nual a. Chutiang khawpa ral ho an han che ro va duh ta mai chu Zosang khawlal Zahnuna meuh pawhin hmuh hrehawm chu a ti ve hial a ni. Zosang khua chu khaw nuam tak mai in Zanufa bawr vel chenna a ni a, khawiin lungrual leh intodelh tak mai an nih bakah Lalfel leh rorel thiam tak awpna hnuaia awm an nih avangin vantlang mipui pawhin nuam an ti a, sa leh ralah an him bawk nen an nun pawh chu a ral muang viau reng a ni. Zosang khaw thenawm lawkah hian Sailo Lal, Lalruma khua ni len tlang an tih mai chu a awm ve bawk a, Zosang khua ai chuan an tam zawk fe awm e. Amaherawh chu Lalruma hi lal a tak mai leh rorel pawh thiam lo tak mai, mahni thu duh leh chapo tak mai a ni a. Zosang khaw lal ang lo takin a khua leh tuite a ngaihsak lovin an vui leh vaina thu te pawh a bengkhawn sak duh ngai lo va, tha tih dan danin ro hi a rel mai thin a ni. Hetiang a nih avang hian a khua leh tuite chuan an lal chu hrawn hrehawm an ti a, a rukin an pemsan ta pheuh pheuh mai a. A tam ber chuan Zosang khaw lal Zahnuna chu an bel nghe nghe a ni. Chung thu chu Lalruman a lo hriatin a thin chu a ur hle mai a, a khua leh tuite chu pem chhuah a khap ta hial a. Tu pawh lal thu hmu hmasa lo a pem tum reng reng chu Tihlum zel an ni ang tiin tlang au chu a au tir ta hial mai ni. Chuta chin chu tumah pem chhuak ngam an awm ta lo va. Mahse, tun hnai te maiah khan Lalruma khawnbawl upa te zinga mi ngei ngei Thangphunga te chhung chuan an lalpa chu a rukin an pemsan ve leh ta tlat mai a. He thil hian Lalruma thin chu a ti ur tak zet a, a thinrimna belhchhahtu ber pawh A khawnbawl upa chuan Zosang khawlal ber kher chu a va belh vang a ni a, Lalruma chu a lung a awi thei ngang lo va, Zahnuna chu a ruka a khua leh tuite pem tura thlem thinah a puh ta mauh mai a, chu thil chuan an khaw hnih inkar boruak chu a rawn thlak danglam chho va, an thu leh hla chu a inhmu lo chho tial tial a, a tawpah chuan indona hial chu a rawn hring chhuak ta nghe nghe a ni. Lalruma hian amah mai chuan Zosang khua chu beih chi a ngai lo va, hei hi a chhan ber ni a lang chu a khawnbawl upa te leh pasal tha te zingah Zosang khaw rawn duh lo tu an awm ve nual vang a ni a. Lalruma chuan a nau Lianphunga leh Lalsahula te khua atangin pasal tha eng emaw zat a chah khawm a, chu mai pawh chu duh tawk lovin chhakpawi pasal tha thenkhat chu phungbawmah a sawm tel ta cheu mai ni. A beisei ang ngeiin Lungtian khaw pasal tha Sanpiala leh a hote mi za rual zet mai chu an rawn thawk thla ta rup mai le. Zosang khua chu an pal darh vek thei awm ang e tih hial tur khawpin an tha hnem a, pasal tha ral lukhai chin ringawt pawh sawm chuang zet chu an kawl awm e. Hetianga Lalruman pawi ho a han sawm ta mai hi Lusei pasal tha te zingah pawh duh lo tu chu an awm ve nual a. An chipuite nena an inbeihna pawi ho an rawn tel ve ngawt tur chu an duh vak lo a ni ber a. Mahse, Lalruma chuan a lo sawm tawh laklawh si a, han hnar kir leh ngawt theih a ni tawh bik lo va. Sanpiala te chu khaw chhungah chuan an lut ve duh lo va, khawdaiah chuan awmhmun khuarin an inkulh rup mai a. Lusei ho zinga tel ve chu an duh loh bakah Sanpiala chuan fimkhur ngaia a hriat vang a ni pakhat bawk. Lalruma hian a bum lo ang tih a hriat ngawt si lo va, an tan chuan fimkhur chu a tul viau reng a ni. Sanpiala chu Lalruma hmu turin a chhang do pasaltha Khenthang leh Lianmungte chu hruaiin khawchhung lam pan chuan an inzui chho va. Khawchhunga mite lah chuan an lo hmu duhin chutia pawi pasaltha hmel nelawm loh tak tak ten silai nena khuan rawn lut ta mai chu an ngaih chu a tha fahran lo hlawm hle mai a. Hlauh hmel taka lo thlir tawk an awm laiin huat hmel taka lo melh ram ram tawk pawh an awm ve tho mai. Sanpiala te erawh chuan anmahni lo thlirtute chu hmu ve awm pawhin an lang lo va, Lalin lam pan chuan an pel chho hmiah hmiah ringawt mai. Kar lovah Lalin pawh chu an thleng chho thuai a, Lalin kawtah chuan tlangval thenkhat hi an lo awm khawm laih laih a, chung tlangval lo awm te chuan pawi ho chu rum fe mai hian an lo melh khui khui hlawm a, Sanpiala te erawh chuan eng teh vakah ngai lovin Lal inah chuan an luhsan ta daih mai a ni. Lalruma chuan pawi pasal tha te chu a lo lawm der thiam hle mai a, amaherawh chu Lusei pasal tha dang lo awm ve te nen erawh chuan an inmelh no fahran lo hlawm kher mai le. A bik takin Lalruma pasal tha Hrangchheua leh Sanpiala te chu an mit chu a inthlur bing dun bik a, an mizia tur awm ang an inchhut sak emaw tih mai turin an inmelh dun vang vang mai le. A tawpah Hrangchheua chuan a mit chu a la sawn ta zawk a, Sanpiala chuan a rilruin Lusei pasal tha te lakah hian kan fimkhur viau a ngai dawn a nih hi le, an mi en dan atang reng mai pawh hian min lawm hmel vak loh hi maw a ti nauh nauh mai. Lalruma chuan Sanpiala te chu duhsak der tak chungin zu a lo zuk a, zu no dawma an tih tih pahin Lalruma chuan hei le, ka sawmna cheu ngai pawimawh a in rawn kal thei hi ka lawm khawp mai, ka khuain cham chhung na na hi chuan zu leh sa chu hniang hnarin a awm tih hria ula, nuam ti taka inawm ka duh ni, in mamawh piang chu min hrilh zel ula. Ka tihsak theih phawt cheu chu ka ti zel ang, a han ti a. Sanpiala chuan, Engmah mamawh kan nei hrih lo ve, i pasal tha te hian buaina min siam sak lo sela tawk mai e, a ti nghut a. Lalruma chuan, Chutiang thilah zawng buaina a awm lo ang tih ka tiam a cheu. Kan zinga in rawn cheng ve duh lo erawh a pawi hle mai, a ti a. Sanpiala chuan, Ka thiante hian Lusei tawng hi an thiam ve meuh lo va, an inthlahrung deuh a ni e. Tin, in chipuite hian min lawm fahran lo bawkin a lang a, kan rawn tibuai duh lo ta mai chauh a ni e, a ti a. Lalruma chuan chutiang lam chu sawi thuipui duh tawh lovin Zosang khua chu an tan an hnawksak zia leh an lalpana tham loh dan te chu thiam tak maiin a han sawi zuah zuah mai a. Sanpiala chuan, Lungngai mah ta che le, ka hote nen kan va thawk chhuak ang a, an khua chu kan va ram vek dawn nia, a ti a. Eng to neih loh hmel zet hian Lalruma zu thlum tha elkhen mai chu a khawn zui leh ta mawlh mawlh mai a. Lalruma chuan, Thain tih dan danin va che ul a, in hma zawna awm apiang chu in kut a awm a ni e, sal pawh in duh zat zat in hawn thei ang, a han ti leh a. Sanpiala zu khawn mek pawh chu a rawn dak chhuak a. Lalruma chu melh rulh rulh pah hian ram khi leh chen atangin kan rawn thawk thla a, a rana rana lo sal pahnih khat maiah ka hote hi an lungawi dawn lo va, thi leh dar te pawh min pek tel a ngai ang a han ti chhum hmuk a. Lalruma chuan chungte chu thil harsa ni hleinem, ka thutiam tawh ka sut ngai lo ve, Eng pawh ni se, Zosang khua chu va bei hmasa phawt mai teh u, a ti a. A rilru tak erawh chuan chu pawi pasal tha chu a ngei ruh ang reng hle mai a, hlauhte pawh chu a hlau ru deuh viau zawk mai a ni. Sanpiala te chu Lalina chuan rei awm lovin an thiante awmna lam panin an kir leh thuai a. Lianmung chuan Lusei ho hi an rin ngam tak tak ang maw? An hawi her leh che zia kha ka lo chik uluk ve viau mai a, ka hlauthawng ru deuh tlat mai tiin a rilru nawm loh thu chu a sawi chhuak a. Khenthang pawh chuan. An lalpa hawi her atang ringawt pawh khan mi an phatsan hreh hauhin ka ring lo va, kan fimkhur viau chu ngaiin ka ring tiin a lo tuihnih ve bawk a. Sanpiala chuan hlauthawng su, Lusei ho hian chutiang mai chuan mi rawn tibuai ngam hauh lo vang le, mi a an ni bik lo va, ralthuam kan nei ve vek tih pawh an hai lo vang, mi rawn bei ngam teuh lo mai. Amaherawh chu Finrawl chhuah min bum emaw an tum mai thei a, nakinah khua kan ruh hunah pawh hnung lama mit neih ang ranin awm ang che u, a ti a. Hetih lai hian khawchhung lam pawh an ral muang lo hle mai a, chutia an khawdai maia pawi hovin awmhmun an khuar ta mai chu a chhan leh vang hre lo an awm nual a, nunau lamin an chi ai pha deuh niin a lang a. Amaherawhchu Lalruma chuan tlangau a au tir a, pawi ho chu hlauhawm an nih loh thu te, an inkulhna hmuna va tibuai lo tur tein mipui chu a chah zawk ta hlawm a. Lalruma pasal tha Hrangchheuva chuan, Lalpa, kei, kan hrumzial ho hi ka ring ngam tak tak hleinem. Hun remchang an hmuh phawt chuan keini pawh hi min bei hreh hauhin ka ring lo a nia, a han ti a. Lalsahula pasal tha Ralthianga pawh chuan, Sanpial an tih phei kha chu mi hlauhawm tak a nih ka ring. A tua mah min tham lo hle chu a nih kha maw? a lo ti ve bawk a. Lalruma chuan, Hlauthawng mah ta che u le, pawi ho hi chu kan dim vak dawn hleinem. Zan thim hnuaiah in che dawn a nia, a hma tawnga awm tir zel u la. In che tha dawna lan chuan an hnung lam atang pawhin han kap thuai thuai mai rawh u tih pahin a han nui huah huah zui a. Lalupa Chuauzika han tih pawh chuan hmelma rau rau ah pawh pawi ho hi chu an chimawm zual bik tih kha hre reng ul a, ren vak tur an ni lo ve a lo ti ve bawk a. Amah ber hi Zosang khawrunna pawi ho sawm tel ve tura an lalpa hmintu ber a ni ang lawi si a. Zosang khuala chu an la ralmuang hle mai a, chuti maiin Lalruang pasal tha te chuan an rawn bei thut ang tih an rin loh bakah pawi ho leh zel chu an rawn tel ve ang tih rin ngaihna reng an hre si lo va. Zanlai ara khuan hun awm velah Zosang khuaah chuan silai chu ri tan a, Kawtthler leh khawlai dungah te chuan an inbeihtawn nasa hle mai a, mahse ral ho chuan an tam hle em a, Zosang khaw pasal tha te chu huaisen teh mahse a tlawm zawkah chuan an tang lo thei ta si lo va, an lal leh khawnbawl upa te lah ral hovin an man fai phiar tawh bawk si nen loh theih lovin Zahnuna chuan a pasal tha te chu inpe mai turin a ngen ta ngawt mai ni. Chutianga tih mai lo zawngin a khua leh tuite chuan an tuar nasa lutuk dawn si a, ral ho lah chuan tumah an dim bawk si lo. Hmeichhia leh naupang thlengin an vai hma vek a ni si a. Zahnuna chu a rilru chu na vawng vawng mai a, a khua leh tuite chhan turin tih theih engmah a nei bik si lo va, a thinur chuan a vaibel dawn chu a seh ri rawp rawp mai. Sanpiala te ho chuan nula hmel tha deuh leh tlangval chakawm deuh te chu an thur chhuak nghauh nghauh mai a, hetih lai hian Hrangchheua te lah chu an mitha te lu laiin an lo buai ve bawk si a, thil awmzia an han hriat ve meuh chuan pawi ho chuan sal chu an lo kai fur tawh. Han sawi buai lehna chi lah a ni tawh bawk si lo va, Zahnuna phei chu Sanpiala chuan an ram lama hruai haw ngei a tum ruh hle a, a chhan pawh Zahnuna chu Sailo lal a nih miau avangin midang ai chuan a tlanna sum pawh tam bik tur a ngai a, a tan pawh hausak phah luihna tham a ni thei tlat si a tin ni. Zahnuna nupui leh a fapa erawh ralin an rawn beih buai lai khan harsa tak chungin an insaseng thei hram a, Zahnuna chuan a nupui leh fapa chu Saibual khaw lamah tanpuitu va zawng turin a ngen nghe nghe a. Zing khua lo vara dan pangngai tein khawchhak tlang dung atangin ni chhuak chu a rawn lang leh dek dek tawh. Mahse, khaw kang khu chuan ni chhuak pawh chu lang tha hlei thei lo khawpin a hliah titih a. Tum dang ang lo takin chumi tuka ni chhuak chu sen phutin an hmu hlawm. Zosang khaw mipuite vanduaina leh tawrhna te chu rawn hriatpui vein a rawn sunpui ve te pawh a ni mahna le. Hringnun hi zawng suangtuahna leh duhthusam khawvel mai a ni si a, tumaiin kan hma lam hun thleng tur chu kan hre lawk thei si lo va. Zosang khaw mipuite pawhin mumang rama an la man ngai lo leh a tak ramah pawh a thleng thei ang tih an suangtuah ngai lo. Vanduaina rapthlak tak mai chu a rawn tlak buak ve ta si a. Mitkhap kar chhung lekin an suangtuahna leh duhthusam thil te chu bo zo va, lungrual taka an tual lenna an vang khawpui lah chu sen meiah a chang zo ta si a. Thei ni se zawng hun duhawm lo leh rapthlak tak mai chu pumpelh chu an thlang theuh ngei ang le. Mahse, khuanu remruat hi mihringte tan chuan lo tih danglam rual a ni si lo va, an vanduaina ni lo thleng tur chu an pumpelh thei dang ang bik lo a ni. Pawi ho chuan an Salman te chu an hnung khirh diat diat a, tumah an dim hran lo va, thu awi lo leh luhlul fal deuh ni an hriat chu an vaw pawp pawp mai a. Zosang khaw tlangval tu lakah mah la tlawm ngai lo leh sa leh ral hmaah pawh la zam ngai lo kha pawi hovin an nawm a maka kut an han thlak ta mai chu tawrh a harsa an tiin tlawm thlak an ti ru ngei mai le. Eng han tih theih lah chu an nei tawh der mai si lo. Tunah zet chuan an chan chuan mai an chan pawh a tluk tawh nek lo ve. Lusei pasal tha te meuh pawhin pawi ho chet duh dan chu hmuh harsa an tiin en hrehawm chu an ti ru ve kher mai le. Zosang khaw pasal tha te nena an inbeih tum lah khan Sanpiala chuan Hrangchheua te chu a hma tawngah a awm tir tlat mai a, Hrangchheua tan pawh an Lalpa remruat han tih puitlin ngaihna chu a awm ta ngang bik lo va, chuti chung chuan pawi tlangval pahnih khat chu rukin an kap hlum ta hram tho mai. Ni tlangsan hun awm velah chuan an Salman te nen Zosang khua chu an chhuahsan leh ta nguah nguah mai a. Sanpiala hian Hrangchheua te chu a ringhlel ru tlat mai a, tin, Lalruma pawh kha rin ngam mi niin a hre hek lo va. Ni len tlang lama kir leh chu thil a thlak tak niin a hre ta tlat mai a. Kir leh ta se, Lusei pasal tha te chuan kawng lakah an rukin an lo chang ang em? An chipuite chunga thil thleng hi chutiang maiin an thlir liam thei dawn em ni ang le? A rilruah chuan zawhna tam tak a rawn lut nghal zut zut mai a, a tawp a tawpah zawng nilen tlang khaw lamah kir tawh lova kawng dang zuah an ram lama kir leh mai chu an thlang ta a. Sanpiala chuan Hrangchheua hnenah chuan a thil tum chu a han hrilh a, Hrangchheua chuan chutia kan lal hmel hmu leh lova min pensan i tum tak mai ni le. In ngalthaha hman thi leh dar te pawh in hawn ang chu le, a ti a. Sanpiala erawh chuan, Hei, in hmuh angin sal kan man thahnem viau tho va, thi leh dar theka zawng kan mamawh tawh lo ve. Duh leh in lalpa chuan lo kawl ve mai mai rawh se. Heta tang hian kan inthen tawh mai dawn nia, a han ti deuh khawl mai a. Hrangchheua chuan han sawi leh mai tur chu van ru hle mai a. Sanpiala hian eng rilru nge put tih lah chu a hre thei mai bawk si lo. A tawpah zawng Sanpiala hnenah chuan chutia in tih tlat te chuan a nih leh kan inthen darh mai a ni ang chu. Mahse, Lal hi chu kan khaw lamah ka hruai haw ang e a han ti thla rawk mai a. Sanpiala ngaihdan chu a ni ta aw zawng lo mai. Thinrim tak chung hian, E e e, in Lalpa nen pawh kan sawi fel vek tawh nih kha. In Lalpa ngei pawhin in hmazawna awm apiang chu in kuta awm a ni ang a ti lawm ni. Chutia in thu inzuk leh dawn a nih si chuan an vai hian hruai haw vek ro u, a ti bung ta nghut mai le. Chutah meuh zawng Hrangchheua chuan a ngaingam leh ta si lo va, Sanpiala hnenah chuan a nih leh in tih ang ang chu ni ang hmiang, kan Lalpa hian a thu zuk leh hni hne hi nei ngai lo va, keini chu ti hian kan khaw lam panin kan kir leh ta ang e. Kan ruala in rawn kal ve lo tur erawh kan Lalpa ngaihdan zawng a ni hauhin ka ring lo va, min ti hrilhai dawn hle zawng a ni e, a ti chhuak ta nge nge a. Sanpiala chuan, Kan kalna tur hi a la thui hle si a, kan Salman te hi khaw thlenpui thuai thuai kan duh bawk nen, in khaw lam thleng thleng chuan kan rawn kir tawh lo zawk mai ang e, tha te tein inthen ila, A tua ve ve tan pawh a tha ang e, a ti a. Sanpiala tawngkam chuan awmze thuk tak a nei tih pawh Hrangchheua chuan a hai bik lo kher mai le. He pawi pasal tha hi nakin zelah pawh an tan hian a la rawn hnawksak viau mai thei a ni. Sanpiala te ho chu an Salman te nen chuan an inchhawn liam ta nguah nguah mai a. Hrangchheua te chuan an chipui te ngei mai pawi hovin sal atana an han kai liam duah duah mai chu thlir liam harsa an ti ru hle mai a. Rilru nuam lo tak chungin an khaw lam pan chuan an kir ve leh ta hnak hnak mai. Pawi hovin sal atana hruai tlaka an ngaih loh naupang leh tarchhia an thah bang te chu an khaw lamah chuan an kawi haw ve nghal a. An inthiam loh rilruk em avangin an mi man te chungah pawh chuan that an chhuah phah hle reng a. Indona chuan hnehtu zawk dinhmunah ding mah se, an va han hlim chuang si lo teh kher em? Pawisawi lo thisen an chhuah zo zai te, nunau chunga khawngaihna nei lo ang hrima kut an thlak lai te kha an mitthla chuan chiang takin a rawn lang nawn leh awn awn mai a, an rilru chu a inthiam hleih thei lo va. Mahni chipuite chungah ngei mai chutiang taka rawnga an han che duh ta mai chu eng rilru nge maw kan lo put ni le aw an ti ru vawng vawng tawh mai a ni. Khatia ral hoin an rawn beih thut lai khan veng daido lama awm pasal tha Raldova chuan a nupui leh fapa chu rang taka kai thovin kawmthlang lama insaseng turin a han hrilh nghal zung zung a. Mahse ral ho chuan khua chu an rawn lut hman tawh chu niin Raldova te inkawngkhar chu an rawn phih hawng rawp mai a, pawi pasal tha pahnih hi an rawn lang rual thawt mai bawk. Raldova nupui Suakchhingi pawh chu a che thawt nghe nghe a. A hamhai leh hlau bawk si chu engmah tihna chang hre lovin a ding tlawn zuah ringawt. A pasalin tlan chhe tura a rawn vin thawt takah chuan a harh chhuak zawk mai a, rang takin a fapa chu pawm nghal a. Chutih lai chuan Raldova chuan pawi pasal tha pakhat zawk chu hmun leh hmunah chuan a kap er zawk mai a. Chu pawi pasal tha pawh chu a thi chiang kher mai le. Mahse, a thianpa zawk chuan thal rawn thlah ve nghalin Raldo malpui ding lamah tak chuan a rawn kahsak ve nghal a, Raldo pawh chu a awp nghal rawp mai. Pawi pasal tha lah chuan a silai chu pahin kawl hnam nen chuan a rawn bawhchilh zui nghal rup mai si a. Raldo-a lah chuan a ke ding lam chu hmang thei tawh hek suh le. Thei leh thei lovin a silai kawm chuan pawi pa ngal charah tak chuan a han hem sak chawt mai a, pawi pasal tha pawh chu a pe tek nuk mai. Raldova awmna lamah chuan bawkhup titih hian a rawn tlu phei rawp mai a, Raldova chuan rang taka a ban rekah lo man sak pahin chu pawi pasal tha chu a bawhbet zui nghal a, chhuat laiah chuan an inchai thial thial mai le. Pawipa lah chu a chak nek mai leh nghal a, Raldova lah a hliam avangin duang thalin che thei tawh hek lo le. Mang ang takin a nupui hnenah chuan Vunga nu tlan rawh, tlan chhuak thuai rawh khai tiin a han au tuar tuar a. A nupui lah chuan chuti maia mahni pasal te han tlan chhia san ngawt mai chu a lo duh bik aw zawng si lo. A fapa chu chhuatah chuan a nghat lawk mai a, pawi pasal tha pakhat zawk kawl hnam chu chuh lawkin a pasal nena lo inchai dun mek pawi pasal tha la dam zawk chu a hnung lam atangin a han vit thawih mai a. Chu pawi pasal tha pawh chu a zawi nghal hnawk mai. Chhuat laiah chuan a let hlawm ta reng mai a. Raldo nupui chuan a nupui hnenah chuan rang takin tlan chhuak nghal rawh u, kei chu min rawn ngaihtuah suh ang che a han ti khawl mai a. A nupui chuan mahse a han ti dek dek a. Raldoa chuan vin zet mai hian Mahse mahse tih a ngai lo, hmanhmawh rawh tiin a vin zui thawt thawt mai a. Suakchhingi pawh chu mittui tla zawih zawih chungin pawnah chuan tlan chhuak ta nge nge a. Raldoa chuan a silai leh pawi ho silai chu lahin silai mu leh zen te chu a sawh zui sawk sawk mai a. Pawn lamah chuan thawm chu a na sawt hle tawh mai. Raldoa chuan an lalpa te chu a ngaihtuah ru viau mai a, mahse han che chhuak thei a ni tawh lo va. Silai mu khan a malpui ru kap tliak a, han tho chhuak leh thei tur zia zang a ni lo ve. Bang nghenga thu chungin pawn lam thawm chu a ngaithla vang vang a, an inbul lawk lawkah te chuan silai chu a puak dur dur reng a. Mual veng lamah pawh an inbei nasa hle niin a lang a, pasal tha nia a khua leh tuite chhan tura a che chhuak thei ta lo chu hrehawm a tiin a thin chu a rim ru teuh mai a. A malpui hliam lai chu a diarin nghet takin a han tuam a, a silai rinchhanin han dinchhuah mai chu a tum a, mahse chhuatah chuan a tlu leh hnawk mai. Thisen chu a hlohnem tawh em avangin a chau sawt tawh kher mai a, a nupui leh fapa kha damin tlan chhuak thei tak ang maw? Ral ho chuan in chu an hal tan ta tlat mai le. Ral deuhte in pawh chu rawn hal zui ve nghalin kar lovah chuan a al ta hlup hlup mai a. Raldova lah chu a insaseng thei tawh der mai si lo. Beidawng takin a silai kaw hmawr chuna lu chu a han chuk tuah a. In kang ri hlup hlup karah Raldova te in atang chuan silai chu a puak ri ta dur mai a. Hmelma te kut a thih ai chuan ama nunna ngei mai chu a la ta zawk a ni. Zan boruak thim chhah mup karah chuan nu pakhat hi nausen paw chungin a tlan dawr dawr a, a chang leh a inchhuih thlu leh khut khut thin a. A tlukna lamah chuan a kut leh ke te chu a thi seng sung tawh mai. A silfen inbel te lah chu a tlan chhiatna lamah a thler tat hrep hrup tawh mai a, a sam te pawh chu a thur hre hru tawh mai. He nu hi tu dang ni lovin a ral deuh a nupui suak chhing kha a lo ni a. Vanei thlak takin khua atang chuan him takin a fapa nen chuan an insaseng thei hlauh mai a, mahse zan thim hnuaiah hmanhmawh leh thla bar taka a tlan chhiatna lamah kawng chaw bo ta tlat mai a. Pangen ngawpui hrang an sawi leh an ṭih ruk em em ṭhinah chuan a hriat loh karin a lo vak lut hman reng tawh mai. He pangen ngaw hi Nilen tlang khua nena an inrina bul lawk a awm a ni a, ngaw chhahpui mai leh thing pawh chhura rual rual din khupna hmun a ni a, ngaw huai sar tak mai sawi a ni ṭhin a. He ngaw lut tawh reng reng hi chu nungdamin a rawn kir leh tawh ngai lo an ti hial ṭhin a, a vannei zual tak meuh meuh Nungdam a rawn kir leh ta te pawhin mi pangngai hi an phak zui tawh ngai lo va, rei an dam zui ngai hek lo va. Pangen ngawn tih takna chhan ber pawh kum khat chu helai ram hi lo atan an ṭhe a, mahse an vah lai ṭang tawhin thawmak leh dangdai tak tak an hre cham chi ta mai le. Tin, ngaihbel tur ting tangin chhungkaw pa ber an boral ta zauh zauh mai bawk nen, ram hrisel lo leh thiang lovah ngaiin an lo vah lai pawh chu an chhuahsan leh ta hial a, chuta chin chu he ngaw hi an hnaih leh ngai ta lo va ni. Ngaw dur khup mai leh thing leh mau, hrui zam leh sairil chenah an zam khep khumna hmun a ni a, chhun pachangah meuh pawh niin a chhun tlang hlei thei lo va. Ngawpui chhung chu a them deuh khup thin a, he ngaw chhungah hian dil mak tak awmin an sawi thin a, Pangen dil tiin an sawi mai thin a, he dil hian huai a nei a, Pangen dil huai an tih leh mai an ti leh mai bawk a, he dil awmna lai hi hmuh chhuah harsa tak mai a ni a, tin he dil hian mi hip theihna mak tak mai a nei a, a bul hnai va kal te chu dil huai hian a lo man mai thin a ni, mahse. Heng thu te hi tih tih a an inhlan chhawn thil mai mai a ni a, tupa zu khawn chang lo, dawt thu mai mai maw niin chuta khuk a khuk pui hluai chi niin a lang lo va, mahse kan pi leh pu te kha chu puithuna at thlak ring bur mi an nih avangin he pangen ngaw pawh hi an ṭih ru em em a, chhun khaw engah takngial pawh a bul hnaiah an kal duh ngai lo va, hun leh kum a ral a, pangen ngaw chanchin pawh thawnthu ang maiin an inhlan chhawng zel a. Pati ti thiam deuhin zel din thu nen an han sawi pawlh a, a finfiahna awm ang si lovin a hlauhawm thei ang ber leh a ṭihbai awm thei ang berin an sawi zui chho ta ṭhin a. Suakchhingi chu kal pawh kal hlei thei tawh lovin a thu hnawk mai a, zan khua deuh thawiin a kal tawh a ni. Tunah chuan khua pawh chu a var ṭep tawhin a ring a, mahse a awmna lai chu ai mitthla nang maiin a la thim chhah mup reng mai bawk si a. A rilru chu mang angin kawng ka bo ta em ni chu le tiin a inngaihtuah ve that that mai. A pasal chu a hre chhuak zuk mai a, ral ho khan engtin tak ti ang maw? An that ta ang nge sala an man ve ta zawk ni ang? Dan rual lovin a mittui chu a biangah a rawn far thla nguai nguai a, a pasal chu Nungdam chuan a hmu leng em tih chu a hre si lo, ruak deuh huaiin a inhre ta hial mai a, thi ve daih te pawh chu chak rum rum mai le. Mahse, a fapa vang chuan a la dam ve chu a ngai ni tih inhriaiin a ngaihtuahna chu a dah bo leh ta thuai a. A fapa vang chuan a han intichak thar leh a, hmabak hlen tur tam tak a la nei tih inhriaiin chulai hmuna tluk hlen mai chu a tum lo chiang kher mai le. Pasal tha nupui a ni a, a nulat lai tang tawh reng a mahni tawka luhlul leh rilru pau khauh ve tak mai a ni a, beidawnga indawm kun hman a ni lo tih inhriaiin ngawpui thim chhah mup hnuaiah chuan hma lam panin a pen leh ta chhet chhet mai le. Hrangchheua te ho chuan hnehna hla do nen ropui takin khua chu an lut leh tawh a, Lalruma pawhin a pasal tha te chu a lo lawm thiam hle nghe nghe a, Amaherawh chu Sanpira te hovin an rawn tlawh leh ta lo chuan a rilru chu a ti nuam lo ru viau thung a ni. Tunah chuan a duhthusam ang takin phuba chu a la ta ngei mai a, Zosang khua chu din thar leh a, a fapa Lalngura chu thut tir a rilruk ta deuh va. A upa te kianga han sawi chuan tha an lo tihpui hle mai a, pawl tlak hma ngeia Zosang khua chu luahlum theih hman turin bawk chu an khaw zui ta chuk chuk mai le. Hrangchheua zawng rilru nuam lo reng rengin hun chu a hmang ta mai a, pawi hovin an kaih liam tak Zosangkhawmi leh sa te khan a rilru chu an luah zui ngut ngut mai si a, ngaihsaktu tur chhungte lah an nei tawh der mai si lo, engtin awm zui ta zel ang maw tiin a ngaihtuah ru fo thin a, engvang maiin a chipuite chunga kut thlak chu a tum leh ngai ta lo va. Zosangkhawmi leh sa an hruai haw tak te pawh kha chhungkaw khawsa thei deuhin an awmpui ta hlawm a, a vannei zual deuh te phei chu an awmna ten chhungkua angin an en hial reng a, midang pawh hrehawm tak enkawl leh tih duh dah tuar an awm lo niin a lang a. Zan khat chu. Hrangchheua te inah chuan Lalmualkil upa Rodawla chu a rawn tek lut ve nawlh mai a. Hrangchheua chuan, E, Rothanga pa, eng thil nge ni ta? Nang meuh kan inah i rawn len luh ve tak hial ni le? Pawihai a awm chu a ni em lovang chu maw tih pahin thutna tur te chu a lo kawh hmuh nghal sawk sawk mai a. Rodawla chu kawngkhar bulah chuan dingin a hawi kual vual vual a, chutah muang cherh chawrh hian, E, Kapliana pa, nangmah chauha ka hmuh che chu le, khawnge Kapliana te nufa hi an leng chhuak em ni tih pahin thut hmun chu a rem ve nghal a. Hrangchheua chuan, Nia, thenawmte in lamah damlo kan pahin an leng chhuak ta a nih kha maw? Eng thil nge ni ta ngai? Ngaih lam lam i ti tha dawn lo alawm mawle, a lo ti sawk sawk a. Rodawla chuan, A, ka rawn bak chhe len luh vel mai mai a ni e. Chutianga ngaih han tih that lohna tur eng thil mah a awm lo ve, tih pahin a vaibelek chu chhuatawngah chuan a khawng thla koh koh mai a. A hmel zur lam lek lek leh a sam tawk pheuh pheuh tawh te chuan a ti lang upa sawt hian a hriat a. A mitmeng erawh chu a la fiah thain a hriatna pawh a la tha hle a ni. Rodawla bawk chuan a vaibel chu han chhuan kai leh pahin Kapliana pa, invaram mutna lam chanchin kha ka rawn zawt vel mai mai teh ang che ka ti deuh va, tlangkam atanga ka lo hriat ve danin inva chena hle ni awm a, hlawhtling viau e ti lo chuan in rawn ngui haw riau a ka hriat chu le, kan lal hian a ti tha tawk lo deuh zawk chauh em ni le a han ti bauh bauh a, Hrangchheua chuan kan lalpa lakah hi chuan han hui leh vaina tur kan nei hran pah lem lo ve. Amaherawh chu kan chipui te ngei mai khatiang taka kan han bei ta chiam chiam mai khan kan rilru hi a ti nuam lo a ni ber zawk ang chu. Lusei leh Lusei inkar thil thleng atan chuan a rapthlak lam zawng a ni e. Kan pawi chhe ho lah khan an salman te kha an dim lovin naupang tak ngial pawh zuah an tum der lo mai a, kei awm lo phei lang chuan kha an that chimit duh hialin nia ka rin ni. Rothanga pa ka rilru hi zuk dam thei thlawt lo maw le, mahni chipui te ngei mai pawi hovin sal atana an han kai liam dawr dawr han hmuh meuh chuan ka lai hi a na ru ngawih ngawih mai ni. Kan lal thu chu zah lo ning ka ti lang zawng maw? Pawi ho kha kan kap duh ngeiin ka ring. Mahse, kan lalpa berin Salman a phal sak miau si a, ka nuipui tui lian thlir vel ta mai mai lo thei ta si lo va. Aw, khati lai hriam ka tih zia tak kha chu aw, tiin a ngawi zui ta vang vang mai a. Rodawla pawh chuan, A lo nih tak chu mawle, Lalzanhuna tak pawh chu a khawngaihthlak hle dawn zawng a nih chu maw. Pawi ho lah hian an Salman te hi an ti rethei viau thin in an sawi leh nghal a, an chhungten an tlan thuai lo a nih zawngin nungdamin an kawl rei hauh lo vang le a lo ti ve churh churh a. Hrangchheua chuan, Tuin nge han tlan tawh chuang ang ni? An chhungte ber kan that deuh vek tawh a ni a, a la dam awm chhunte lah hi naupang leh tar chhia mai a ni bawk si a, an vannei viau te ni ngawt lo zawngin an rawn kir leh tawh mai mai lo vang a lo ti thuai a. Rodawla chuan a vaibel chu han fawh hrawk hrawk pah chuan kan lalpa reng mai pawh hi eng tia pawi ho han thurualpui thei mai nge maw nih chu aw, nakin zelah keini tan tak pawh an la rawn hnak sak lo vang tih hi kan hre si lo va, rawl rala chet lah hi an ching viau niin an sawi leh teh chawk a, kei zawng ka ngaih hi zuk tha thei hauh lo mawle tiin A ngaihthat loh thu chu a sawi chhuak churh churh a, Hrangchheo pawh chuan a nia lawm, kan Lalpa hnenah pawh pawi ho thurualpui kher a ngaih loh thu kan sawi chhuak nghe nghe a, mahse, chuau zika pui rauh sawn keimahni chauh zawngin kan ngam lo vang, pawi ho khi sawm tel ve ila tha zawk ange tih lam hawi zawngin tawngkam a rawn cheh chhuak ve khanglang si a, kan Lalpa rilru pawh a hmin ta nge nge nih kha, chutiang ni lo se lang zawng. Keimahni ringawt pawhin kan va che chhuak ang a, hetiang em em hi chu a thleng lo tur a ni a, a ti churh churh mai. Rodawla pawh chuan, Chuau zika ve lah saw a, Pachuau saphun chawp ve mai mai si hi Pachuau dik tak ai pawhin a inti Pachuau tawh zawk ang chu mawle, kan lal bulah hian a tap chawt reng mai a, Tawngkam tha lah hi a ui lovin mi han fak der lah hi a thiam na ro e. Keini ai thlawt hi chuan kan lal lakah pawh a tlak tlum pha reng hi maw. Sawi leh sawi hnu, keini ve te hi zawng kan lal hi kan ti lawm ve thiam tawk lo va. Zep nak emaw, lal ina han chuan kai te pawh hi kan inthlahrung lek lek thin a nih hi maw. Zosang khawrun thua te pawh khan kan thu a rual hlei thei lo va. Zakunga pu nen phei kha chuan a relna ah pawh kan tel duh lo ta reng a nih kha maw? Kan lal thu leh hla ve te lah hian Vut laka vawi an sawi ang maiin ngaihsak a hlawh lovin mi lah a bengkhawn tha duh chai lo mai a. A hming maia khawnbawl upa nih pawh hi ka kham zo zai tawh e, pem chhuahsan vang vang ania ka duh tawh ni tiin an lal lakah a lungawi lohna thu te thleng thleng chuan a sawi chhuak a. Hrangcheu pawh chuan awm chu a lo tihpui ve hle mai a. Rodawla te ang mi rilru tluang leh mi dik ngut mai thil a nih ang ang a sawi chhuak phawng phawng thin. Mahni hamthatna tur ngaihtuah ngai lem lo leh midang tlawn ve hur hur ngai lo. Mi pawisawi hlau tak tan chuan an lalpa chu rorelpui chu a har viau ta ve ang le. Khawnbawl upa te zingah chuan Zakunga pu Ralhlei nen hian mite fak hlawh ber pawl an ni hial awm e. Chuauzika te nen chuan an mizia pawh a inpersan hle a, Lal ina ro an han rel chang te pawh hian an thu chu a inbat fo tawh thin a. Chuauzika hian Ralhlei leh Rodawla hi hnawk sak a tih rukna pawh a rei tawh hle a, an lalpa hnenah pawh khawnbawl upa an nihna atanga chawlhtir mai tur leh midang chu ruat zawk mai turin a lo sawi chhuak hial tawh thin a ni. Lalruma pawhin a khawnbawl upa te zinga khi awm chu a hai bik lo va, amaherawh chu Rodawla te hi chhungkaw hlun ve tak mai leh khawtlangah pawh mi zah kai ve tak mai a nih avangin chutiang maiin khawnbawl upa nihna atanga chawlhtir ngawt chu a ngaingam bik chiah a lo deuh va. Zakunga pu Ralhlei erawh a kum upat tawh chhuan lamin khawnbawl upa nihna atang chuan a chawlhtir a, a aiah Chuauzika te lam hnai tak Hrangkunga a dah ve ta thung a ni. Heng thil zawng zawng hi Hrangcheu pawhin a hre ve vek a, Rodawla te ang tan chuan Chuauzika leh A che kawi te kianga tap ni len ve reng chu thil nuam tak zawng a ni lo tawp ang tih te thlengin a ngaihruat thiam phak ve vek a. Tun dinhmunah chuan amah ngei pawhin an lalpa chu phatsan a, khaw danga pem ve daih mai te pawh chu a rilruk rum rum tawh reng a. Hetiang, Lalni khua lo tak rorelna hnuaiah hian zawng a duh loh thil thleng thlengin tih leh a ngai ang a, a thutiam angin a awm thei lo palh ang tih a hlau va. Pem ringawt chu thil harsa zawng a ni hauh lo va, a buaithlak lai ber zawk chu Lalruma hi thil ti thei ve deuh mai a ni a, an chhia khua lal dang awm ve te lah hi a u leh nau te a ni deuh fawrh hlawm si a, an khaw hnai vaiah Lalruma thisen zawmpui ni lo lal dang han belh mai tur chu an awm tlat lo chu a buaithlak lai ni awm e. Him dam takin khua chu lo chhuahsan thei pawh ni se, khaw kar kawng pawh awm mumal lo leh ramsa hlauhawm pui pui te karah nupui fanau te han tlan chhiat pui chu thil finthlak tak niin a lang bawk si lo va, mahni chauh chu ni se thu hran a ni a, a nupui leh fapa bakah a pi leh pu te thlengin a hruai chhuah nghal vek law law an ngai dawn si a, chuti ni lo zawngin Lalruma hian a awm loh hnuah hian a lo that duh maiin a ring tlat si a tin ni. A lo inngaihtuah nasa deuh a ni ang chu, Rodawla'n eng thil nge maw i ngaihtuah i ngawih tak reng chu ni? tia rawn zawh takah chuan a harh chhuak thut mai a, inthiam lo tak chung hian, A, eng dang ngaihtuah lo ve, ka rilru kan kawm ve mai mai a ni e, a han ti thla rawk a. Rodawla chuan, Ka thu han chhak chhuah tak te khan i rilru ti nuam lo chu ni em lovang chu maw? Kei ve lah hi a hmun leh a hun pawh hre lovin ka lo thlasik mau puah leh phawng thin a, a pawm dan tawk lo thiam mai a ni ang chu a ti a. Hrangchheua chuan, E, inthiam lohna tur engmah awm lo ve. Ti daih ila, Zosang Khulalpa kha nupui fanau nei tawh niin ka hre si a. Kan va bei tum khan a nupui leh a fate hmel awm reng reng ka hmu tlat lo mai a, an lo relru hman zawk emaw ni dawn le tiin thu dangah a pakai zui zet mai a. Rodawla pawh chuan chutiang a i sawi takah chuan ka hre chhuak leh chiah e. Ni e, Lalzahnuna kha nupui neiin thla hnih liam ta maiah khan a nupuiin fapa hrinsak nghe nghe nih tak kha mawle. Khualpang zinah Zosang khua ka cham lai a ni a, kei ngei pawhin Lal fapa chu ka en ve nghe nghe tak asin. Chu in va bei tum chuan an hmel hmuh tur a awm lo ve i ti maw kha? Chutiang a nih zawngin khawiah emaw an lo insaseng hman a nih dawn chu A ti koh koh va, Hrangchheua chuan, Chutiang te lo nih tak hlauh leh a tha nih chu, khuanuin hual him se la, a pa lalna tlang ngei mai hi a la rawn thut leh ni ang chu, a lo ti zauh va. Rodawla chuan, Ni e, engtik ah emaw chuan tunai thusawi hi a la rawn thleng dik ngeiin ka ring e, a lo ti ve bawk a, an ngawi dun ta vang vang mai. Upa bung hnihna ziaktu Jesse Pachuau. Ngawpui chhung thim khup mai leh thawm chi hrang hrangin a hual vel karah chuan Thangpuite nufa chu pan lam tur bik pawh hre chuang lovin an hma zawnah chuan an kal mawp mawp mai a. Ni hnih chhung zet chu ngawpui hnuaiah chuan eitur engmah nei loin an vak vai tawh a ni. An chau tawhin an ril chu a ṭam tak zet tawh a. Hrangvunga phei chu naupang mai a la ni a, thil awmzia engmah a hrethiam ṭha ṭhum bawk si lo. A nu hnenah chuan, Nu, tinge hetianga ramhnuaiah kan awm reng ni? Engtikah nge khuah kan haw dawn? Hetah chuan chaw ei tur pawh awm si lo va, a hrehawm em mai, a ti chhuak leh phawng thin a. A nu chuan, Bawiha, hawna tur khua kan nei tawh hleinem. Kan khua chu ralin an run a, an hal fai vek tawh alawm, tiin thil awmzia te chu a han hrilh leh hnuhnuah a. Thlasik khawvawt chu a intan chho tawh a, zanah phei chuan ngawpui hnuai chu a vawt vur mai a, han tawmlumna tur tak ngial pawh an nei lo va, hmeichhemna tur lah an nei hek lo va, khawvawt chu a hlang chuan an tuar ngawt ngawt mai a, Thangpui chuan a fapa in vawt a ti ang tih hlauhin a kuah lum hram hram a, amah ngei pawh chu khawvawtin a man tawh a ni. Han tho leh turin chakna reng a nei tawh lo va, a fapa kuah chung chuan a mit chu zawi muangin a chhing ta riai riai a. Dawn khaw lamah ve thung chuan Dohle chu Liancheva inah kawl bun chungin a lo thu ngui ve lup thung a, Lal a nih avang erawh chuan tha tak leh zah taka enkawl a ni a, zu leh sa pawh hniang hnar takin an pe nghe nghe a ni. Amaherawhchu Sailo Ni leh thla kar a leng inti ve meuh si, pawi ho sala a han tang ta mai erawh tlawm thlak a tiin a thin pawh a ur ru teuh reng mai a. Dawn khawlal lian cheu lah chuan a intlanchhuahna tur sum ngaihtuah turin a lo nawr ve sek reng a. Dohleia chuan thinrim tak chung hian, I pasal tha ten ka rohlu neih zawng zawng min laksak zo tawh a, a bak eng thil nge la beisei cheuh va, I duh leh min that mai rawh, a lo ti ram hmuk mai a. Liancheua chuan, Thi leh dar tam tak i nei tih ka hria alawm. Ka pasal tha te khan i inchhung atangin rohlu eng tham mah an la lo tih te chu ka hre ve bawk asin, a lo tih khum ve nghal a. Liancheua hian a sawi dik reng a ni. Dohle hi Sailo lal zingah chuan a hausa ber pawl a ni ange an lo tih ruk huai huai thin kha a ni ve reng reng a. Amaherawh chu heng hun lai hi chuan inrun mai mai te an chin thin avangin lal tam tak hi chuan an ro neih te chu hmun him takah an thuk ru thin a. Dohleia pawh hian a thi leh dar te chu lung au ngawt chhunga puk pakhatah a thuk ru daih mai a. A thuh rukna lai chu a pasal tha te zinga a rin ber pawl Thangkhuma chiahin a hriatpui a, a khawnbawl upa te pawhin an hriatpui lo va. Dohle mak tih ber zawk erawh he pawi lalpa hian engtin nge thi leh dar a neih te chu a lo hriat theih tih chu a ni a. A ngaihtuahna chu hria ni awm takin Liancheua chuan a mak i ti hle mai maw? Engtin nge ka hriat theih tih chu ngaihtuah buai duh suh. Liancheua hian engkim hi a hre thei vek a nia tiin a nui huah huah mai a. Amah bawk chuan ka chipuite inrun a. Mi tam tak in thah bawk avangin in lakah hian khawngaihna kan lantir chu beisei hauh suh ang che an ti zui leh zat a. Dohleia chuan pawi hovin an mi mante chungah khawngaihna an lantir ka hre ngai lo ve a lo ti hluk a. Dohle sawi ang tak tak hian pawi ho chuan an salmante chu an ti re theiin an ti duh dah thei hle mai a. Eitur tha pawn pe phal lova ran ang lekin an en a. Chuti chung chuan an thawh peih loh hna zawng zawng an thawh tir a, in leh ram lam chenin an chhawr rim em em a. Chutiang taka an chhawr nasat avang leh chawkham khawp ei lo an nih bawk si avangin an taksa te chu a tla chhe chak em em a, tlangval sa tha tak tak te pawh kha an cher chhe zo va. Nula phei chu zan lam thlengin an pu ten an beisei thin avang leh Mutmu pawh tuah tha hman lo an nih avangin an hmel hmai lan dan pawh a danglam chak hle a ni. Hreawm tih luat avanga mahni lo intihlum ta mai pawh an awm hial reng a. Nikhat chu Liancheuva chuan Dohlei hnenah chuan, Dohlei, i rilru i siam fel tawh em? Nang lei mite hi kan kawl reng thei dawn lo cheu a nia, i mite hian min ti hau tak hle tawh tih hria la, an chhungte hian an rawn tlan thuai lo zawng a nih chuan kawl ho hnenah an hralh mai dawn a ni a han ti a. Dohle chuan in salman te an ni a, an chhungten an rawn tlan hma chu in lo enkawl tur a ni dawn lawm ni a han tih chuan Liancheua chuan kan enkawl reng thei hleinem, A thu hrimah an thi leh dam thu hi ka ngai pawimawh teh chiam lo ve, an chhungte pawhin an rawn ngaihsak duh tawh hleinem, a ti a. Dohle chuan, In tan chuan ran tluk lek an ni reng alawm. Amaherawhchu heng mite hi ka khua leh tuite an ni mai lo va, ka fate an ni zawk asin. An chhungte zawng zawngin an chhungte zawng zawng in thah sak tawh a, an rohlu neih chhun thlengin in chhuhsak zo tawh ni lawm ni? Chuti chung chuan anmahni tlanna tur sum tam tak in la beisei cheu a maw? Tuin nge rawn tlan anga khawia sum leh pain nge an rawn tlan chhuah in beisei reng reng ni? In enkawl peih tawh lo a nih chuan chhuah zalen leh zawk mai rawh u a han ti a. Liancheua chuan I mite an nia, i fate an nih tak meuh chuan a tlanna tur sum chu nangman i ngaihtuah sak mai a ni ang chu. Engvangin nge a thlawnin kan han chhuah zalen ngawt ang ni? a lo ti ve thung a. Dohlea chuan an zalenna hlawh chhuak tur khawpin hna an thawh sak nasa tawh hle chauh a ni lawm ni? Nangni lain in ran vulh tluk lekin in en a, eitur tha pawh in pe ngai lo va, nangmahni ang bawka nunna nei, na hre ve thei leh hrehawm ti ve thei an ni a. Kan Salman te chungah hetiang tak hian kan nun hi a rawng ve ngai lo asin, a ti a. Liancheua chuan, Chutiang taka i leinat a nih si chuan anmahni tlan tur sum chu ngaihtuah sak la ti nia, a nih lo zawngin kawl ho hnenah kan hralh mai ang, a lo ti chhum hmuk mai a. Dohle chu a han ngawi vang vang a, a miten an tawrh nasat zia leh hreawm an tih zia lah chu a hai hauh si lo. An intlan chhuak thuai te a nih ngawt lo zawngin pawi ho hian an mi man te hi kawl ho hnenah chuan an hralh duh tak tak a ni awm si a, an zalenna tur chu a ni dawn phawt chuan eng nge maw a thi leh a dar te chu a han ui viau ang ni. An tan chuan zalen tluka hlu awm chuang hleinem. Chutah zawng a rilru chu a siam fel ta a, Liancheva hnenah chuan, A nih leh in duh ang chuan lo inrem ta ila, in thutiamah in ding nghet ve ang em? Ka mi leh sa te chu in chhuah phal tak meuh ang maw? tiin a han zawt hmasa te te a. Liancheva chuan, Kan phut ang te min pe thei a nih ngat chuan nang leh i mite kan man zawng zawng kan chhuah zalen vek ang. Amaherawh chu I thutiam hi i ti hlawhtling lo emaw, min bum hi i tum emaw a nih vaih erawh chuan tumah kan zuah lo ang che u, tiin a vaukhân zui nghal a. Dohle chuan a tha alawm, i mi leh sate hnenah chuan an mi mante hi ti duhdah tawh lo tur leh tha taka enkawl turin i hrilh thei angem? a han ti a. Liancheua chu a han ngawi vung vung a, Nui suk chung hian, I sawi ang chuan tumahin an Salman te ti duh dah tawh lo turin ka lo hrilh dawn nia, a ti a, a kalsawn zui ta nghal a ni. Dohleia chu a han thaw deuh huk a, tunah chuan a rilru hreawmna te pawh kiang deuh huaiin a hria. A nupui leh a fanu chanchin hriat a chak em em a, engtin tak awm zui ang maw tiin a ngaihtuah ru vang vang mai. Thangpuite nufa an rawn harh leh meuh chuan an awmna lai chu mak ti takin an hawi hu hu a, chutih lai chuan nu pakhat hian a rawn pan hnai a, aw nem tak mai hian, E, kha, i rawn harh chhuak ta nge nge maw? Kan beidawng hman tep asin, a ti a, a lo nuih var var mai. Thangpui chuan, Ka pi, tunge i nih a? Kan awmna hi khawi lai nge ni? tiin a lo zawt let a. Chu nu chuan, Ka hming chu Ramkungi ni e, kan pa hi Bawlpu ni a, Tin, kan khua hi Rolura khua sihpui a ni e tiin tha takin a lo chhang a. Thangpui chuan, A nih leh engtin nge hetah hian kan lo awm ngawt theih le? tiin bangbo hmel tak chuan a han zawt zui leh nghal a. Ramkung intih chuan, Kan pasal tha ram chhuak ten ngawpui hnuaiah inawm lai kha an rawn hmuh chauh va, A tirah phei chuan in thi ta emaw an ti hman hial asin. Khawvawt khan a lo hmet khawng vek tawh cheu va, khuaa an rawn zawn haw ta mai cheu a ni e. A nih leh in chanchin min hrilh ve thei angem? Engvanga ngawpui hnuaiah khan lo awm ngawt nge in nih ve le? a han ti a. Thangpui chuan harsa ti tak chungin an khua chu pawi ralin an rawn run thu leh mi tam tak an thah thu te, sal atana an man thu te chu han hrilh a. Ramkungi chuan a va han pawi tak em? Indo leh inrun reng reng a kan khawsa hi chu a pawi tak zet a ni, a ti vawng vawng mai. Tlai lamah chuan Hrangvunga pawh chu a rawn harh ve tawh a, inchhunga an lo awm reng tih a han hmuh chuan mak a ti hle mai a. A nu hnenah chuan, Nu, khuaah kan haw leh tawh em ni? tiin a han zawt phawng mai a. A nu chuan tawngkam a chhang lovin a lu chu a lo bu nghut ringawt. Hrangvunga chuan, Ka ril a ṭam e, a rawn ti chhuak leh phawng mai a. Ramkungi chuan, E, in ril hi a ṭam tak ang a, eitur ka han siam sak ang che u, a lo ti sawk sawk a. Thangpuite nufa chu an ril chu a ṭam tak zet tawh reng a. Ramkungin chaw ei tur a siam sak chu zah pawh sawi lovin an kil sawk sawk mai a, ngawi rengin chaw chu an bar ta mual mual mai. Ramkungi pasal, Thiamkunga leng rawn hawiin Thangpuite nufa an rawn harh tawh tih a han hmuh chuan a hlim hle mai a, nui vawr vawr chung hian, E, kha, in rawn harh tawh ni maw? Kan lal pawhin in chanchin a hre chak tawh khawp asin, a han ti a. Thangpui chuan, Ka pu, i chungah hian lawm thusawi dan pawh ka thiam lo ve. Kan nufa thi mai tur min chhan chhuak a ni a, kan lawm tak zet a ni, a lo ti ve nghal a. Thiamkunga chuan, E, lawm thusawi a ngai reng reng lo ve. Tanpui ngaite tanpui hi ka tih tur a nia lawm, a ti a. Nelawm takin a nui huah huah mai. A mitmeng ver ther tak erawh chuan Thangpui sakruang itawm tak chu a hmuh hmai lo chiang hle a. Thangpui te nufa an khaw pasal tha ten an rawn zawn haw khan an lalpa chuan a kutah dahin an in lamah an zawn phei nghal a. A nupui hrisel lo vanga hmeichhe rawp em em mai a tlangval lai ta tawh mahni hriam hre tak leh Chepa nung khai ang vat vat, nupui te laka kham khawp hmu lo, mi nu lawi thlem tur zawng dun dun thin a ni a. Midang awm lo laia Thangpui ni khaw hre lova let reng mai han sawng bawl vel chu a nuam a ti ru kher mai a. A silhfen inbel zawng zawng hnih sakin a taksa pawh chu a lo en chhuah sak vek tawh a ni. Chutianga hmeichhe sak ruang duhawm tak mai hmaah chuan rei chu insum thei mawlh hek lo le. Thangpui chungah chuan bawkin a duh ang thil chu a ti puitling ta nge nge a. Thangpui ni khawhre lova a awm lai zawng khan a chuti ta fo reng a. A nupui lah hian rinhlelhna chang hre si lo. Bawl pu mah ni se, a damlo enkawl lai te chu harh chhuak lawk lo se a ti ru em em thung a, mahse an lal chuan enkawl dam thuai thuai turin thu chu a pe mauh mai si a, chuti chung pawh chuan Thangpuite nufa chu nili vel lai chu a la enkawl khawmuang ta tho a ni. A damlo enkawl lai te an rawn harh takah chuan Thiamkunga chuan lawm taka ruangin pawi chu a ti ru hle thung a, loh theih lovin Thangpuite nufa chu Lalin lamah chuan a hruai chho ta nge nge a. Sihpui khawlal Rolura chuan Thangpuite nufa chu a lo melh rulh rulh mai. Thangpui chuan nuam lo chu a ti ru kher mai a, Rolura'n a en dan chu a hlauh zawng tak a ni. A ni lah taka Rolura hi mipat hmeichhiatna kawnga sawi sep kai hmei pawh pahnih lai nei a ni a, a khaw nula hmeltha deuh nia hriatte chu an duh lo chungin a mutpui thin a, a khawnbawl upate nupui ngei pawh a hmaih chuang lo va, chutiang khawpa mi u chuak a nih avang chuan Thangpui laka a rilru put hmang pawh hi tumaiin an hai awm lo ve. Rolura chuan Thangpui chu an chanchin te a han zawt vei luam a, Thangpui chuan a bul atang bawkin an khua pawi ralin an run thu leh mi tam tak an thah thu te chu a sawi tha leh a. Rolura chuan pawi ti awm deuh hian a va han pawi tak em, i chhungte chu pawi hovin an thah sak vek cheu a ni awm si a, mahse lungngai suh ang che, Hetah hian in nufain in awm ang a, engmah in nghei lo tawp ang a ti a. Thangpui chuan lal ina awm chu a hreh ru kher mai a, mahse duh han thlang thei a ni si lo va. Chumi ni tang chuan an nufain lal inah chuan an khawsa ve ta a ni. Thangpuiin a hlauhthawn ruk an ngei ngei chuan Rolura chuan zan lamah chuan a rawn beisei ta fo mai a. Thangpui tan chuan Lo hnar reng theih a ni dawn lo tawp mai. Amah leh a fapa dinhmun tur ngaihtuahin Lal in atanga tlan chhuah thuai chu an tan kawng awm chhun a ni tih pawh a hai lo va. Mahse, chutiang mai tlan chhuah chu thil awlsam a ni lo tawp mai a. Rolura lah chuan a tlan chhuah a hlauh vang ni maw? Lal in chhunga chhuahsan chu a khap bur mai a. Loh theih lohna avanga a chhuah tul pawhin a fapa chu a hruai rem ti ngai lo va. Thangpui lain a fapa tel lo chuan khawiah mah kal chu a tum bik der si lo. Chulai hmunah chuan awm reng thei an ni lo va, Lalhmeiah a awm duh te ni ngawt lo chuan tlanchhuah dan tur chu a ngaihtuah vat a ngai a ni. Hetih lai hian Thiamkunga pawh a lo intem vir laklawh tawh bawk si a, hun remchang chu a lo melh ru ve reng mai a, mahse a duhthusam anga hun remchang erawh chu a hmu thei bik lo va, ni dang hun dang zawngin Lal inah chuan a chuang kai zing ta viau mai a, tin, Thangpuite nufa lakah pawh a tha hle nghe nghe a, Thangpui pawhin amah lainattu awm chhun nia hriat avangin a ngaina ve ta viau mai. Dawn khaw lamah erawh chuan pawi ho chuan an Salman te tlan chhuah nan chuan thi leh dar bakah silai fung sawm lai mai an phut mauh mai a, chung an thil phut te chu Liancheua chuan Dohle nenah chuan a han hrilh a. Dohle chuan beidawn hmel tak chung hian thi leh dar te hi chu inphut ang ang kan pe thei ang che u. Amaherawh chu silai fung sawm erawh kan tlin thei lo vang. I pasal tha ten kan silai neih zawng zawng min man sak vek tawh a ni a, engtin nge silai fung sawm lai mai chu kan pek thei ang cheu ni? a ti zuai raih mai a. Liancheuhala chuan, Kan phut ang chu, i ti hlawhtling thei dawn lo a nih chuan kan inrem thei lo vang. I mite tlan chhuah nan chuan kan chhiar tlawm viau zawk alawm mawle a lo ti ve thung a. Dohle chuan, Silai aiah thi leh dar in duh zah zah sawi ula ka pe zawk ang che u. Silai erawh chu tih ngaihna ka hre bik lo ve a ti mauh mai si a. Pawi ho hi silai fung khat te pawh pek tel an tum reng reng lo va, nakinah anmahni leh a chipuite beih nan bawk an la rawn hmang leh lo vang tih a hriat si lo va. Dohle thusawi vang chuan Liancheua chu lungawi lo tak chuan a tum nghal hmuk mai a, thinrim tak chung hian, Chutia silai ber min pek thei dawn si loh chuan kan inrem thei lo ni mai rawh se a ti ta nghut mai a, Dohle lain a rilru sawhsawn chu a tum bo si lo. Pawi Lalpa hnenah chuan, Ni e, kan inrem thei ngang lo va nih hi a lo ti ve hmak mai bawk. Liancheua chu a rilru chu a buai ru ta kher mai a, silai chu an ngah tawk viau tawh a, chuai chuan thi leh dar chu hlu zawkin a hria a, silai aiah chuan thi leh dar chu pawm mai tur em ni aw tiin a ngaihtuah rilru nauh nauh mai. Mahse, amah ngawt chuan thuthlukna chu a siam thei si lo, midangte pawh an rilru chu a hmin vek a ngai dawn a, Dohle hnenah chuan Eng pawh ni se, keimah ngawt chuan thuthlukna ka siam thei dawn lo va, midangte ngaihdan pawh ka lak ve phawt a ngai dawn a, zaninah ka mi leh sa te pawh ka lo hmu ang a, naktuk zingah kan thuthlukna te chu ka hrilh leh dawn che nia a ti ta nge nge a ni. Chumi zan chuan Liancheua chuan a pasal tha te chu ko khawm a, Lusei Lalpa nena an inbiak dan zawng zawng te pawh chu kim chang takin a hrilh ve nghal a, a then chu an lung a awi lo hle a. Kan phut ang min pe thei dawn lo a nih chuan kan Salman te chu kawl ho hnenah kan hrilh anga ni mai alawm an ti bung nghut hlawm mai. An pasal tha ber Chawnglula chuan Lusei ho hian silai hi an roh hle mai a, khaw khatah pawh mi awm thei deuh chauhin an nei phak a ni a, an tan chuan hlu hle dawn tih pawh kan hrethiam mai awm e. Kan run tum lah khan silai fung sawm ai tam mah kan man sak tawh bawk si a, an tan pawh a lu haithlak viau dawn a ni. Chuai chuan thi leh dar min pek belh a tiam hi pawm mai ila kan tan pawh a tha zawk lo ang maw le? Salte chu a dang kan la man leh zel dawn alawm. An lalpa duh dan hi i pawm sak mai teh ang u a lo ti ve thung a. Midang chu an rilru chu a hmin lo hle mai a, an han sawi ho va an inhnial leh nak nak thin a. A tawpa erawh zawng Chawnglula sawi ang chuan an inrem thei ta hram a ni. A tuk zingah chuan Liancheua leh Chawnglula te chuan zan lama an thurel te chu Dohle hriatah chuan an han sawi chhawng ve leh a. Liancheua chuan tunah chuan i mi ngenna angin silai aiah thi leh dar chu kan pawmsak ta che a, thil dang chu engmah kan pawmsak thei tawh lovang che. Engtikah nge thi leh dar te chu min pek thei ang? Ka mite hian rei tak an nghak thei dawn lo che tih hria la. Tun thlasik ral hma ngei hian i mite chu i tlan chhuak tur a ni ang, a ti a. Dohle chuan a tha lawm. In Salman te zingah khan ka pasal tha pakhat Thangkhum a awm a, ani chu ka hnenah rawn hruai ula, thil awmzia ka lo hrilh ange, a ti a. Chawnglula zawk chuan dawt min hrilh vaih chuan nuam i sa lo teh ang chu, Lalmah ni la ka dim dawn hlek lo che nia tiin a han vau hmasa te te a. Chumi hnuah chuan Thangkhuma hruai tur chuan a chhuak ta thuai a ni. Rei pawh thang lovin Chawnglula chu Thangkhuma nen ngei mai chuan an rawn inzui lut ta. Thangkhuman an Lalpa hmel a han hmuh chuan zak tak mai hnuai lam chu a bih ta tlat mai a. Ni e, an Lalpa hmel chu a hmu ngam ngang lo a ni. Dohle chuan a pasal tha chu a han thlir vawng vawng mai a, a rilru tur awm ang pawh a hriat thiam pui ngei mai. Thangkhuma lah chu amah mantute chuan an enkawl tha lo tih hriat takin a pawr fap mai a, a taksa te pawh chu a chawr che tawh ngei mai. Chhawrpui khaw pasal tha huaisen Thangkhuma kha a ni ta lo maw tih mai pawh a awl hle ta ve ang. Dohle erawh chuan a pasal tha chu a han hmuh tirh phat atang khan a lo hre nghal chat mai a, a rilru pawh chu a na hle nghe nghe a ni. Pawi hawin chutiang tak maia a mi leh sa te an han ti duh dah mai chu tawrh harsa ti ngei mai a. Dohle chuan aw pangngai tak chung hian, Pasal tha, ka kiangah hian lo thu ta che. In lalpa hi min hre ta lo em ni? a han ti a. Chu veleh Thangkhuma chu an lalpa hmaah chuan a ṭhingṭhi rawp mai a. Harsa ti fe chung hian, Lalpa, min ngaidam mawlh teh khai, zep lovah chuan i hmel hmuh ringawt pawh hi ka zak ngawih ngawih asin. Pasal tha tia ko tlak pawh ka ni tawh lo ve. Ka mawhphurhna ka hlen chhuak zo ta si lo va, a ti a. A thinlung tak zetin a sawi tih a hriat hle a. Ni e, a thinlung chhungril chu hreawm tih avangin a rum vawng vawng si a. An lal leh khawtlangin an thlamuanpui ber a nih laia pawi ho sala an lalpa ngei maia an lalpa ho ngei maia an han awm ta chu engti kawng zawng maiin a inthiam thei thlawt si lo va tin ni. Dohlea chuan, E, pasal tha, i rilru hi ti hreawm dut mah ta che le, ka tana i beihna zawng zawng te kha ka hai mawlh lo ve. Hnetu ni chang a awm ang bawkin a chak lo zawka kan tan hun pawh a awm ve bawk tur alawm. Inthiam lo duh reng reng suh. Mit khap kar chhung lek pawhin thil hi a inthlak danglam thei a nia. Mitthi em kan la nih loh hi chuan beidawn tur a ni ngai lo ve. Kan tan kawl an la eng leng a, Zangkhua hi a la bungbu ve leh dawn alawm tiin a pasal tha chu hne mawlh mawlh mai a. An lalpa thusawi avang chuan Thangkhuma chu a harh phah ta sawt mai. Pawi lalpa chu melh kal chung hian, Ni e, lalpa, Zangkhua zawng a la bungbu ve leh ngei ang a ti ta sak mai a. Dohlea chuan thutak hmel fe mai hian, Pasal tha, heti mai hi kan dinhmun chu ni hrih si a, kan nupui fanaute hmel pawh kan hmu leh tawh lovang tih reu reu a nia ka hlauh ni. Hetiang ringawt chuan engtikah mah min chhuah an tumin a lang lo va, chuti hneihin a tam zawk hi chu kawl ho hnenah min hralh an tum ut ut mai lehnghal a ni si a, kan zalenna tur kan ngaihtuah ngai ta a nih hi. Tun dinhmunah chuan tumah in min rawn tan chhuak dawn lo tih hi kan hrechiang em em a. Tunah chuan engkim hi ka ruahman fel vek tawh a, ka thusawi tur hi ngun takin lo ngaithla la, i kutah kei leh midang zawng zawng nunna chu a innghat dawn a ni. Lungau ngaw chhunga ka rophung ruk kha i la hre reng em? Khang thi leh dar zo zai te kha min thlahtute hnen atanga ka rochun a ni tih pawh i hria ang a, Tunah chuan khang ro te kha a hman tur dik takah a hman a lo ngai ta a nih hi tiin a han chawl deuh dat a. Thangkhuma chuan hriatthiam loh hmel zet mai hian an lalpa chu a lo en vung vung ringawt. Dohle chuan a thusawi lai chu a han chhun zawm leh a, I hriat angin hei pawi ho salah kan tang chu a ni a, hrehawm pawh in ti hle ni awm a, hetia salah in awm reng hi ka rem ti lo a ni. Kan chipuite laka tang chuan engmah beisei tur kan nei lo va. Kan hreawmzia pawh hi min rawn hriatpui kherin ka ring lo va, kan chhungte lah kha ti kha an ni a, an thi ta nge an dam tih lah kan hre lo va. Lo la dam ta teh reng pawh ni se, min rawn tlan chhuah ngaihna an hre dawn chuang lo va, an lakah beisei tur kan nei lo ve. Aw le, lungau ngaw ka ro thu ruk te kha in zuk lang a, Tun thla sik ral hma nge in rawn kir leh in tum dawn nia, thil awlsam tak erawh ni dawn hauh lo tih chu i hrethiamin ka ring e tih pahin awmze nei tak hian a han nui suk a. Thangkhuma pawhin an Lalpa thusawi chu a awmzia chu a lo man rang hle a, Lalpa ka hrethiam e a lo ti thuai a. Dohlea chuan a tha e, tluang takin zuk kal ula dam taka rawn kir leh in tum dawn nia a han ti a. Liancheua chuan Thangkhuma hnenah chuan Hei hi hria ang che, min bum vaih chuan in lalpa leh i thian dangte zawng zawng hi kan that vek ang tih hi, tiin a lo vo khur khur mai a. Thangkhuma chuan, Ka bum lo ang che, amaherawh chu ka rawn kir leh thuai lo a nih pawhin i intiam angin kumin thlasik ral hma chu min lo nghak tur a ni ang, a ti ve nghal bawk a. Chawnglula chuan, Chutiang thleng thleng innghah ngai lovang, kan zuk thang rei dawn hleinem, a lo ti khauh mai a. Thangkhuma chuan pawi pasal tha chu en kal chungin, Thil awlsam tak a nih i ring em ni? Kawng lakah eng thil nge kan tawn dawn pawh kan hre hleinem. Thi leh dar chuti zo zai tam chu lal dangte pawhin an ngaihven ve lo ang maw? In chipui lal dangte pawhin an hriat chuan an awm mai mai bik hauhin ka ring lo, a han ti a. Thangkhuma thusawi chu ngaihzam mai mai chi ni hauh lo va, thu dik a nihna chen a awm ve tlat mai si a ni. Liancheua chuan midangin an hre dawn hleinem, a ruk thei ang berin inzuk kal dawn alawm, inzuk che sual a nih vaih erawh chuan ka sawi tawh ang khan in lalpa chawpin i thiante zawng zawng nen ka that vek ang a lo ti a. Liancheua leh Chawnglula chuan thu dang sawi duh an neih avangin Dohleite pahnih chu an kalsan ta a ni. Liancheua te an kal kian ve leh a chuan Thangkhuma chuan Lalpa, pawi ho lakah i tlawm ta chu ni em lo ang chu maw? Reilo te chu han nghak leh hrih ila, kan chipuite chu min chhan chhuak turin an rawn thawk chhuak mek pawh a ni thei e, kan tuar hram hram zawk dawn lawm ni? a han ti a. Dohle erawh chuan a lu chu a thing nar nar mai. Thangkhuma hnenah chuan, Chutiang thil chu kei pawhin a tirah kha chuan ka lo beisei ru ve reng thin a, kan chanchin hi an hriat ve leh kan chipuite chu min chhan chhuak tura an rawn thawh chhuah mai te pawh ka beisei thin. Mahse, hei tun thleng pawhin an thawm thangva tak ngial pawh kan hriat loh hi maw? Chuvang chuan. Thil rawn thleng lo tur tih hriat ngawih ngawih ngha beiseina lo tih san chiam hian awmzia nei lo ve. Keimahni leh keimahni kan inngaihtuah ngai ta a nih hi. Thi leh dar te ai thlawt zawngin nunna hi a hlu zawk e. Ka sawi chu pawm mai rawh. Pawi ho hian tun bak hi chu hun inpek an tum tawh hauh lo a nia, a ti churh churh a. Thangkhuma pawhin an lalpa rilru chu a thlaksak thei dawn chuang lo tih inhriain chuti lam chu a sawi thaipui duh ta lo va. Dohleia chuan, Khuma, kan ram inzuk thlen hunah kan mite kha engtin nge an awm tak zel tih rawn hriat tum la, ka nupui fanaute mawlh kha rawn ngaihven ang che. Tin, lungau ngaw chanchin pawh nang tluka hre chiang tur midang an awm lo va, fimkhur hle ang che. Khang ka rophum ruk zo zai te kha Min thlahtute thlarauin an veng reng tih hria la, an an chhia chu i chunga tlak loh nan thi leh date kha i kut hmawr pawhin i tawk tur a ni lo vang, a ti a. Thangkhuma pawh chu a lo bu ve nghut nghut mai. Chutia an lo titi dun mawlh mawlh lai chuan Liancheua kha maiin a rawn lut leh ta. Thangkhuma hnenah chuan, Ka pasal tha te nen naktuk khawvar rualin inchhuak ang a, In lalpa leh i thiante nunna zawng zawng chu i kutah awm tih theihnghilh suh ang che, a ti a. Thangkhuma pawh chuan, Ka hria e. Zuk hlawhtlin ngei pawh kan tum ang e, a lo ti ve thuai a. Liancheua chuan nui vur vur chung hian, Chu chu kan zavai duhthusam a nia lawm, a lo ti nghal sat a. A tukah chuan Pawi pasal tha Chawnglula hovin Thangkhuma te chuan dawn khua chu an chhuahsan a. Pawi ho hi an fimkhur hle a. Lusei pasal tha te nena intawn sual palh awm thei a ni tih inhriain mi sawmnga rual zet an thawk chhuak a, silai ringawt pawh 20 chuang lai chu an hawl chhuak a, fimkhur tak chungin an inzui chhuak ta duah duah mai. Phuba bungthumna ziaktu Jesse Pachuau. Sihpui khawlal inchhungah chuan Thangpui chu a lo inhnit hlawp hlawp mai a, Rolura lah chuan thinrim zet mai hian, Tun atang chuan ka hmei hi ni tawh tih inhria ang che, ka duh dan ang angin i awm tur a ni ang a, ka thu hi i hnial vaih chuan in nufa hian ka that ang che u tiin a vau khur khur mai a. Thangpui chuan mang ang tak chung hian, Lalpa, min hrethiam la, i hmei anga awm chu ka thei lo vang, a han ti dek dek a. Rolura thinthawk chuan, E e e, nang hnam chawm hmeichhia mai mai hian ka thu hi i hnial ang maw? Ka hmei atang i duh lo a hnu, ka bawiah i tang ang, a ti a. Ka thu lo chuan khawiah mah i chhuak tawh hlek lo vang, tih pahin a han beng thal tawp mai a. Thangpui chuan a na ti ngei mai. Rolura hian bawiah a nei lui nih phei chuan a dinhmun chu a chhe zual sauh dawn a ni tih lah chu a hai bik der si lo. A dam chhungin Lalbawi chu a ni kumkhua tawh mai dawn si a, duhthlan tur chu a van ngei mai le. Zan khat chu Rolura leh a upa te chuan zu leh sa an chen a, an hlim hle mai a, Lal inah chuan an ri leh lu mai a. Chumi zan kher kher chuan Rolura pawhin zu chu a lo lem hnem deuh va, a harh fim mang ta hlek lo mai. Thangpuite nufa lam pawh chu a lo mang nghilh palh hlauh mai le. Thangpui lah chuan tlanchhuahna hun remchang chu a lo melh ru ve reng bawk si a. Chu hun remchang chu bawhpelh chu a tum lo chiang kher asin. Thawm dim tak maiin a fapa chu a kai tho va, Bawia, i pute hmuh loh turin a ruk thei ang berin chhuak la, Lal in kawtah min lo nghak dawn nia, engmah sawi suh ang che, a ti sa sa mai. Hrangvunga pawh chuan a nu thil tum chu a lo hrethiam ve hle a, a lu chu bu nghat a. Lal leh a upa te an rik hulh hulh lai chuan ngawi rengin a chhuak a, tumahin an lo ngaihven hek lo va, Thangpui erawh chu a thin chu a phu dup dup hi ni ber mai. Hmanhmawh ru tak, hmanhmawh hlei thei bawk si lo chuan Lal inchhung atang chuan engtin tin emaw a rel ru thei hram a, pawn a han thleng chiah chu a thaw huai mai. Lal in kawtah chuan a han ding vang vang a. Chutih lai chuan a fapa khan a rawn pan a, Thangpui chuan a lo kuah chawt mai. Bengchheng lo turin a hrilh ru sar sar mai a, kawtchhuah lam pan tuma an kal tur chiah chu an hnung lam atang chuan tuemawni hian Thangpui tiin a rawn koh ta tlat mai le. Thangpui hlauthawng lutuk chu a thin chu a phu dup dup mai a, a fapa chu pawm lawka tlanchhiat mai chu a duh rum rum tawh a ni. Mahse, thui chu an tlanchhe hman dawn chuang lo tih chu a hre chiang em a, a thil tum chu a ti puitling duh ta lo law law zawk a. Chutih lai chuan an hnung lamah pen thawm a rawn awm a, hlau chung chungin Thangpui chu a han inher a, an lam pana rawn kal mek chu tu dang ni lovin Rolura nupui Ngurlianpuii a lo ni reng mai. Ngurlianpuii chuan Thangpuite nufa chu a han melh vang vang a, Thangpui rin loh deuh mai hian, Thangpui, kha hei hi la la, kawtchhuah lam panin in tlan nghal vang vang dawn nia, heta tang hian Lalngura khua Samtlang in pan vang vang dawn nia, kal thuai rawh u a han ti a. Thangpui chuan mak ti em em in Lalnu chu a en tlawk tlawk mai. Chutah harh chhuak thut ni awm hrim hian, Lalnu, i ngil neihna hi ka theihnghilh leh tawh ngai lo vang, mittui parawl teuh chung chuan a han ti a. Lalnu pawh chuan, Tluang takin ka lul a, Pu Vanan veng cho rawh se, a han ti a. Tichuan, Thangpuite nufa chu Lalnu thil pek nen chuan hmanhmawh takin kawtchhuah lam panin an pen thla ta hlawk hlawk mai a ni. Kawtchhuan thlen meuh chuan an hah lutuk chu an nufa chuan an thaw dun hlawi hlawi a, mahse rei chu chawl muang ngam hek lo le, hmanhmawh tak chuan an kal leh ta hmawk hmawk mai a. Thangpui lah chuan Samtlang khaw panna kawng tum lah chu a hre der mai si lo va, a rinna lam lamah chuan a fapa chu a kalpui ta ringawt mai a ni. Hetih lai hian lal in lamah erawh an lo buai kher mai a. Rolura rui lungpuam chuan Thangpui chu han koh chhuah mai a tum a, mahse, Thangpui hmel reng reng hmuh tur chu a lo awm tawh hauh si lo va. Thil awmzia an han inzawt nak nak a, upa zinga pakhat chuan, Nichin deuh khan pawnah chhuak tlatin ka hria, a zun zung tur emaw ka lo ti mai a, ka lo ngaihven zui hleinem, a han ti churh churh a. Rolura chu a thin a rim kher mai le. A upa te hnenah chuan, Kan mihurnu chu a tlan chhuak a ni ngat awm e, rang takin tlangval hoin um zui nghal rawh se. A thu awi loh aiah a thu awi loh aiah reng reng pawh an nufain ka ti hlum khawp ang mawle tiin a inhrosa nghal tun tun mai le. Upa pakhat chuan tlangaupa hnenah chuan rang takin Zawlbukah zuk kal la, Thil awmzia hi zuk hrilh thuai tawh. Thangpuite nufa chu tlangval hoin um zui nghal sela, a nung chung ngeiin khua an rawn hruai haw leh tur a ni ang, a han ti a. Tlangaupa pawh chu hmanhmawh takin a chhuak zui ta nghal a. Rolura erawh a thin ur chu a thu tum bur mai. Tlangval hoin Thangpuite nufa an rawn hruai kir leh huna a sawisak dan tur te chu a sawi a, a lo inhrosa kuk kuk a. A upa te meuh pawhin an lal thinur chhan chu awm an tihpui a, Thangpuite nufa chu thah hial pawh an pawi ti bik lo a ni. Tunah chuan Chawngluta te pawhin Tiau lui kanin Lusei ram chhung chu an dai lut leh tawh a, hmelma ram chhunga awm an ni tih an inhre chiang bawk a, an fimkhur ngei mai. Mit leh beng chhe kar chungin an tum ram lam chu an pan mawp mawp mai a, an va hlawhtling kher ang em tih lah chu sawi lawk theih a ni bawk si lo va, vanduai palh chuan Lusei pasal tha te nen an intawng fuh palh hlauh thei reng si a, ni eng emaw zat ngawpui hnuaiah an kal hnuah chuan Lung au ngaw chhung chu an hnaih hle tawh mai. Thangkhuma chuan Chawnglula hnenah chuan lung au ngaw chanchin tlangpui chu a han hrilh a, ngaw huai sar tak a nih thu leh mina zawngina an tlawh pawh ngam loh thu te a han sawi chuan Chawnglula chu a nui a za kher mai a. Thangkhuma hnenah chuan min sawi thaih teh i tum rawk rawk ange aw, ka hlauh phah dawn hlek lo va nia, Kan ramah pawh hei aia ngawpui hrang zawk hi tam tak a awm asin. Huai tih vel mai mai te chu engah mah ka ngai ve hleinem tiin a nui kur kur mai a. Thangkhuma chuan, I rin ang ngawt chu ni lo vang, a lo ti hul hak bawk. A tuk ni tlak hma hretin lung au ngaw chu an thleng a, a tlai deuh tawh a. An ro lak tur te chu a tuk lama lak mai an tum ta zawk a, riah buk sualin an phe sung sung mai. An buk sakna bul lawkah chuan bawngkung lian zet mai hi a ding thim khung mai a, a bulah chuan thil kaw bel hel hul zau ang reng tak hi a awm bawk a. An awmna khawpui hnuai chu a thim deuh chhulh tawh a, bungkung bul lawka thil kawbel hel hul pawh chu an lo hmu hauh lo mai. Ngaihthat lohna pawh nei lovin zanriah chu an bar mawlh mawlh mai a, zanriah an nei kham chuan buk tualah an thu khawm a, an buk sak hi zan khat lek riahna tur a ni bawk a, an sa uluk teh chiam lem hlei lo va, ramsa laka inven nan tiin meipui chu an chhep alh hluah mai. An meipui chheh chuan an awmna lai vel chu a en uauh mai a, pawi ho chu eng eng emaw sawiin an phun sep sep mai bawk. Thangkhu mai rawh, fal deuh hlekah hian amah chauhin a thu ngawi ngal mai a, a chang leh eng thil emaw hmuh inbeisei ni awm tak hian an meichhe mina a en phak loh chin thim tham lam chu a thlir leh vung vung thin a. Nakinah phei chuan a tho thur a, buk chhung lamah chuan a lut zui ta daih nghe nghe a ni. Chawnglula te pawh chu an kal chau bawk a, rei chu an meng peih bik lo va, mu turin buk chhungah chuan an lut ve ta dial mai. Pawi ho chuan a lailum lama mut chu an inchuh nak nak nghe nghe a ni. Chawnglula ngaihdan a ni vak lo va, a naute ho chu melh run run chungin dawi zep hlawm lutuk mai. Enge in han hlauh chaih ni? Pawnah sawn ka riah tir vek mai tur chauh asin tiin a vin khur khur mai a. Chutah zawng tumah chuan mutna chu an inchuh zui ngam ta lo a ni. An chau hlawm bawk a, reilo teah chuan an muhil zui nghal mai a, thenkhat phei chu an hnar bawrh bawrh tawh nghe nghe a ni. Chutih lai tak chuan bungkung bula thil kaw bel hun mai atang chuan rulpui lian leh sei em em mai hi a rawn tlen chhuak ta zul zul mai le. A lu chu sang takah tikangin a lei seipui mai chu a chhuah zauh zauh reng a, Chawnglula te ho mutna lam pan chuan a tleng phei ta zul zul mai bawk. Rulpui chuan pawi ho zinga sa tha deuh ber pakhat chu a la nawlh mai a, a lu lamah a hmuam sak nghal avangin ṭe chhuak tur pawh a awm lo va, awlsam zet maiin a dawlh zui ta nghal a. A dawlh zawh hnuah chuan a insaseng leh ta daih mai a, midang lah chu an muttui em avang leh Rulpui chuan thawm chu a chhuah bawk si lo avangin engmah hre lovin an hnar bawrh bawrh mai hlawm. A tuk zinga Chawnglula tho chhuak chuan a hote zinga mi Mangliana chu a hmu ve ta hauh lo mai a, a inthiar a nih ringin ngaihthat lohna chang pawh a lo hre lo va, midang chuan rawn an bawl a, mahni buai buaiin an buai hlawm a, an thianpa awm ve ta lo pawh chu hrehawmin an lang lo va, Mangliana chu a reh rei tak em avangin Chawnglula ngaih chu a tha ta meuh lo va, a naute hnenah chuan. Mangliana hi khawi eng i kal in hria em? Tukin atangin kal a hmu hauh lo mai a han ti a. An hotu pain a sawi tang chiah chuan an thianpa awm loh thu pawh chu an lo hre ve chauh va, tumah chuan engmah an lo hre bik hauh lo mai. An inmelh hrek hrek ringawt a, Chawnglula chuan thinrim tak maiin, Min chhang ta che u, in thianpa awmna pawh in hre lo a maw? Mangliana kan zawn hmu hma chuan a rophum ruk pawh kan la lo vang tiin a hote chu a vin khur khur mai a, engmah sawi lovin an insiam zung zung a. Mangliana zawng tur chuan an buk chhe velah chuan an vak darh nghal sung sung mai. Tukṭhuan ei hun awm velah chuan beidawngin an rawn kir leh sap sap a, a ngaihna chu an hre lo tlang kher asin. Aw chhang vek khawpin an ṭhianpa chu an au chiam chiam a, mahse chhawntu tur reng reng chu a awm bawk si lo. Tukṭhuan an ei zawh hnuah chuan chunglai ram vel chu an phek zawn ta chiam mai a, chawhnu her thleng pawha thawm riva tak ngial pawh an hriat tak si lovah chuan an beidawng ta deuh va, an tih tur lah thulh ngawt thei an ni lo va. Chawnglula chuan a naute hnenah chuan, Vawiin ni lengin kan zawng ang, kan thianpa hi a ruang tal pawh kan hmu ngei ngei tur a ni, a ti a. Chutih lai chuan Thangkhuma chuan muang churh mai hian, Zawng zawng duh tawh suh u, in hmu tawh chuang lo vang. He ngaw hian huai a nei a, huaina man tawh chu nungdamin an chhuak leh tawh ngai lo. Keini pawhin helai hmun hi a rang thei ang berah kan chhuahsan thuai tha zawk ang, a lo ti ve churh churh bawk. A thusawi chuan pawiho beng chu a verh zar mai a, ngaih tha lo zetin an hotupa lam chu an en thap mai hlawm. Chawnglula chuan thih fe maia Thangkhuma melh ram ram chung chuan he thil hi i chipuite ti a nih ngat zawngin helai hmunah hian ka that ngei ngei ang che a ti bung nghut mai a. A hote hnenah chuan insiam ula tunah kan chhuak leh nghal ang. Kan buk chhe vel zawng zawng hi uluk takin kan zawng tur a ni ang a ti hmuk mai a. Pawi ho chu an phur lo tlang hle mai a, an hotupa chu an hlau bawk si. Lehlamah. Ngawpui huai an hlau ru bawk nen that ho lo zetin an thianpa zawng tur chuan an chhuak leh ta sang sang mai a ni. Chawnglula chuan an buk kianga bungkung awmna lai vel chu a bih kual mai mai chhin a, bungkung bula thil kaw bel hun mai chuan a mit chu la ta riau mai. Eng tak chu ni ang maw? ti rilru rauh rauh chungin a han bih vel that that a. A rin loh tak maiin chu thil kaw bel hun mai chhungah chuan eng emaw de ve ve mai hi a hmu ta tlat mai le. Mahse, chutih lai tak chuan bungkung chu a che ta luai luai mai le. Chawnglula pawh chu a phu deuh zawk mai a, chung lam thlirin a hawi chho va, a thil hmuh zet chuan a bar a khaiin mak pawh a ti ngei mai le. Bungkung zarah chuan rulpui lian leh sei em em mai hi a lo invet chuat mai chu niin chek tlawk tlawk chungin a thlir vung vung mai a, he rulpui hian Mangliana chu a dawlh a ni thei mai angem tih te chu a ngaihtuah kual vel a, a hote chu han au va, an rawn tlan khawm sap sap bawk. Chawnglula chuan Bungkunga rulpui invet chuat mai chu a kawh hmuh ve ta hlawm a, pawi ho chu an phu nasa ngei mai le. A then phei chuan hmuh thiang lo an hmu tai maw tih mai turin an rak teng tung hlawm a. Chutiang khawpa rulpui lian leh sei bawk si chu an la hmu ngai bik hauh lo mai. An mak tih zia chu an hmel atang pawhin a hai a han hai rual a awm lo va, an meng bial kawk kawk mai a ni. Ro an han rel a, silai fung 20 chuan kahlum zawh an inring a, an tin ta fur mai. Chawnglula chu a au that a, chu veleh ngawpui chhung nghawr dur dur khawp chuan an kah rawn ta. Bungkung chu a che luai luai thei a, silai mu chu an sawh leh sawk sawk a, an kah rawn leh chiam hnuah chuan rulpui pawh chu a rawn tla thla hnawk mai le. Rul chu an han bel chiang a, a lo lian na ngiang mai le. A lu ringawt pawh malpui tiat lawih a ni awm e. A pumpui chu an han zai hawng a, an hlauhthawn ruk leh an rin ruk ang reng bawkin rulpui chuan an thianpa chu a lo dawlh ngei reng a, Mangliana taksa chu a lo la him pial a, mahse a lo khawng vek tawh a, a nal puat mai bawk. An rilru chuan a rapthlak an ti ru hle bawk a, Chunglai hmuna zan han ri leh pawh chu an ngam tawh lo va, an thiana ruang chu ramhnuaiah chuan an phum sawk sawk a, an phum fel hnuin chulai hmun atang chuan an inthiar fihlim ta thuai a. Chawnglula chuan Thangkhuma hnenah chuan, Khai le, rophum ruk awmna lamah chuan min hruai tawh rawh le, fimkhur hle ang che, ka silai hian engtik lai pawhin a tin reng che nia, a han ti a. Thangkhuma pawh chuan engmah sawi lovin rophum ruk awmna lamah chuan a hruai ta hlawm a ni. Thangpuite nufa chu thui pawh an tlan hmain kawng chu an bo titih der mai a, han kir leh turin an kal thui tawh bawk si a. Mang ang tak chungin hma lam pan chuan an kal hmawk hmawk ringawt mai. Nakinah chuan kawng chhak lam atang hian keipui lian zet mai hi a rawn zuang chhuak thut mai a. Thangpuite nufa hmaah tak chuan a ding ta mai le. Keipui a hmuh rual deuh thoin Thangpui chu hlauin a ṭe chhuak nghal ṭhawt mai a. Hrangvunga erawh chuan hlauhna pawh a nei ve lo emaw tih mai turin Keipui chu a mitah tak a lo en kal mai a. Keipui lah chuan seh ta nge pawh ti ta bik lo chuan a ding vung vung ringawt. Hrangvunga chuan a nu hnenah chuan, Nu, en teh, saw sakei sawn min seh tum lo a ni ngei ngei ang, a ti chhuak ta reuh a. Thangpui pawhin Keipui khawsa zia chu a mak a ti ve deuh. Anmahni tinat tum awma a lan tak loah phei chuan a hlauhna pawh a zia ve sawt a, chuti chung chuan a ngaih erawh a ngam thei tak tak chuang lo. Chu Keipui chuan engtikah emaw a la rawn seh tho tho in a ring tlat mai a. Nakin deuhah chuan Keipui chu a inher vut a, hma lamah chuan thui lo te a kal a, a rawn let leh thin a. Chutianga vawi thum lai mai tih tak hnuah chuan Thangpui chuan, He sapui hian min tina tum lovin min hruai hi a tum zawk a nih dawn hi maw? a han ti a. Keipui awmna lam chu panin Khai le, pasal tha, hma hruai la kan rawn zui dawn che a nia, a han ti a. Chu veleh Keipui chu hma lam pan chuan a kal ta mai a. Thangpuite nufa pawh chuan ngawi reng chuan an zui ve mawp mawp mai. Zan a lo nih chuan puk pakhatah hian an riak a, Keipui chu puk kawngka bulah chuan bawkin pawn lam chu a thlir leh vung vung thin a. Thangpuite nufa erawh thlamuang takin puk chhungah chuan an muhil siai siai thung. Thangpui mutui lai chu a fapa chuan a rawn sawi nawk nawk mai a, A nu, tho rawh, khu, mi an lo kal a nia, a rawn ti ta mai nih chu. Thangpui chu a tho chhuak rang kher mai a. Puk kawngka lam a va hawi phei a, keipui hmel reng reng hmuh tur chu a lo awm tawh hauh lo mai a, mak chu a ti rilru ngei mai le. Hmanhmawh takin puk ko tlangah chuan a va dak chhuak a, chutah an awmna lam pana mi tute emaw rawn chho mek chu a zuk hmu ta mai. Ngun leh zuala a han en hnuah chuan sipui khaw tlangval te an ni tih a hre thei a, a thin chu a phu nghal dup dup mai. Thangpuite riahna puk hi kham chhengchhe tak kara awm a ni a, Keipui khan hruai lo phei se lang chuan anni pawh hian he puk awmna hi an thleng zo kher awm lo ve. Kham bang lah chu a mam thla deuh pur mai a, lawn chhuah pawh a huphurh awm kher mai a, Sipui khaw tlangval te pawh chu kham bul thutah chuan dingin puk awmna lam chu an chhoh thlir vang vang mai hlawm. Tlangval pakhat zawk chuan Pukah khian an awm ngei tih ka chiang e a han ti a, pakhat leh chuan an awm leh awm loh aiin engtin nge kan lawn chho ve thei ang tih hi kan ngaihtuah hmasa ka ngai ni a lo ti ve thung a. Sipui khaw pasal tha Ngharbawnga chuan anni nufa mah an lawn theih chuan engah nge maw kan lawn ve theih lo ang ni a lo ti nghut a, kham chu an han thlir chhoh vang vang hnu pawhin lawnna tur remchang awm reng reng an hmu lo va, an val upa ber Chhawnhleia chuan engtin nge maw an lawn thei zawk ni le aw a ti vang vang mai. Ngharbawnga chuan kham bul thut vel chu a han hel kual that that a, nakinah chuan keipui ke hnu ni awm tak a hmu ta. Chu keipui ke hniak chu mihring hniakin a zui chho zel tih a hmuh chuan rin dan chu a nei thiam ta thuai a. Thangpuite nufa hi he keipui hian a hruai ni ngat mai le. An fimkhur viau chu ngai dawn a ni. Keipui lah chuan a rawn bei thut thei a ni reng mai si a. Ngharbawnga chuan a naute ho chu auin fimkhur tak kha mi rawn zui rawh u. Hmelma dang pawh an awm mai thei a nia han ti a. Keipui hnu chu an chhui chho ta zat zat mai. A hnung feah midangin an rawn zui chho va. Harsa lutuk lovin kham chu an zawh chho va, a mak an ti hle zawk a, an kalna hnu lam an zuk thlir thlak nak chuan a lo awi bir thla vut mai si a, mawng chu a za duh viau ta ve ang le. Thangpui mang ang lutuk chuan a fapa chu kai lawk a, puk atang chuan a tlan chhuah pui a, mahse han tlan chhiatna tur dang reng reng a awm si lo va, thing lu bula Zawng dan ang chauh a ni ta mai le. Kham pang awi zet maiah chuan dingin Ngurbawnga te rawn thlen chho hun chu an nghak ta ngawt mai a. Harsa lutuk lovin Ngurbawnga te pawh chuan puk awmna lai chu a rawn chuang chhuak ve ta thuai a. Hetih lai hian Thangpui chuan Sihpui khawlma kir leh ai chuan kham sang tak atanga zuan thlak mai pawh chu a hreh hauh lo va, Lalhmei a awm ai chuan zahawm taka thi pawh a thlang zawk daih a ni. Valupa Chhawnhleia chuan zaidam tak mai hian, E, Thangpui, nangmah hruai let leh tur chein kan lalin mi rawn tir a ni e. Tha te tein thil i sawi ho teh ang u, a han ti a. Thangpui chuan, In lal hur zet kha a hmel ka hmuh leh duh in ring em ni? In khaw lama kir leh ai chuan thi pawh ka thlang zawk e, a lo ti cheu cheu mai le. Chhawnhleia chuan, E, chutiang tur a ni ngai lo ve. Kan lalpa pawh i lakah a inthiam lo khawp asin. Kan rualin rawn haw leh ula, tha te tein kan awm tlang dawn nia, kan lal pawhin engtin mah a ti hauh lo vang che, tiin a han thlem a. Thangpui chuan nuihzat awm tak hian, Chuti maw, kan nufa hrehawm taka kan awm lai khan khawiah nge in awm? In farnute thlavang tak ngial pawh in hausak ngam loh laiin kan nufa thlavang hi in hauh ngam dawn lo tih kan hre chiang hle asin, tikhan kir leh zawk mai rawh u, a han ti a. Tlangval pakhat chuan a lo ning ta deuh hlek a niang chu pawr tak mai hian i duh emaw duh lo emaw kan hruai kir leh dawn tho tho che u, khawi hmun dangah mah i tlan chhe tawh hlei lo nge a lo ti a. Thangpuite nufa awmna lama va kal phei mai chu a tum, mahse pen hnih emaw vel chauh a pen hman ang tihah chuan keipui lian zet mai chu a rawn zuang chhuak ta thurh mai le. Chu tlangval chu a rawn rum khum ta chher chher mai a, mak an tih zia chu sawi hian a siak a awm lo ve. Keipui a rawn tel ve ta mai chu a ngaihna reng an hre lo va, Ngharbawnga erawh chuan puk awmna an thlen chho tang tawh khan a mit chu a lo len ru reng tawh zawk a. Keipui hian Thangpuite nufa chu a veng tlat a rinna a nei sa reng tawh a ni. Hei vang hian a rilru pawh buaiin Thangpuite nufa chunga kut thlak chu khuanun rem a ti lo a nih te a ring rum rum hial a, mahse an lalpa lah khan a nung chungin i rawn hruai haw leh ngei tur a ni tiin thu chu a pe mauh mai si a. Hlawhchham an kir leh nih vaih zawngin an lal thin ur chu an hmachhawn a ngai ngei dawn si a, chu lah chu thil chak awm zawk zawk a ni bawk si lo, a rilru pawh a buai kher asin. Silai phung thum lai an ken bakah mi leh sa an tam tho bawk a, keipui pakhat mai mai chu an huphurh bik lo kher mai a, a thuaia va bawh buan buan erawh an tum hauh lo va, chu lo rengah sakei chu an kah mai chuan Thangpuite nufa chu an kap tel ang tih an hlau ru deuh bawk si a, an ral thuam ken te hu far chung keipui chu an thlir thap mai. Ngharbawnga chuan, Thangpui, in nufa khan mi rawn zui haw leh hram mai teh u. In tel lova khua kan lut leh zawngin kan lal hmel kan hmu ngam dawn em ni? Mi rawn zui haw phawt chuan in chunga eng thil mah thleng lovang tih ka tiam a che u. Kan lal pawhin kut a thlak hlek lovang che u tiin a han thlem vel a. Ngharbawnga hian a rilru tak tak a sawi chhuak a ni. An lalpa khawsak zia hi a ngaihdan a ni vak tawh bik lo va, tlem lai deuh khan a farnu neih chhun chu an lalpa hian a duh lo chung lo sual lui tawh ni awm a. Ngharbawnga thinrimin an lalpa chu thah mai a tum hman hial a, mahse a pa chuan lal thisen meuh chu kut an thlak ngai lo ve, i ngawihsan rih phawt ang u. Phuba lak hun zawng a la awm chek ang chu a ti avang chauhin an lalpa chungah chuan kut a thlak lo hram zawk pawh a, chuti ni lo se lang zawng lal pawh ni rawh sek sek a lu chu a la duh ngei ang le. Thangpui chuan, Sipui tlangval te u, ka sawi tawh ang khan inkhaw lamah chuan kir leh tawh mai rawh u. Eng ang pawhin min thlem a ula ka dam chhung hi chuan inkhuah ka rawn kir leh tawh lo vang. In lal hmel ka ṭan ai chuan thih pawh ka thlang zawk e tih pahin a fapa chu a kuah nghet sauh sauh va, khua lah chu a tlai zel mai si a, tlangval ṭhenkhat chuan an ning ṭan viau tawh mai. Keipui chu va baih Keipui chu va beih mai pawh an pawi ti tawh lo va, Valupa Chhawnhle ṭawng chhuah hun chu an nghak a ni chauh tawh mai a, Chhawnhle chuan Thangpui, tha taka kan sawi lai hian mi rawn zui mai rawh. A nih loh zawngin tharum hmangin kan hruai haw tho tho vang che, a ti a. Ngharbawnga hnenah chuan, He sapui hi hnawt kiang la, ka ti mang e, a han ti nghut a. Ngharbawnga chuan a hreh ru viau mai a, mahse, han hnial ngawt thu chu a awm si lo va. Muang changin a silai chu a lek chhuak a. Tlangval ho hnenah chuan, Sapui sawh ka kap anga ka kah ve leh silai keng ho khan in kap zui ve nghal dawn nia, a han ti a, keipui chu silai chuan a tin run run mai. A silai cheng chu a hmeh per dawn lai tak chuan a rilru thlak leh thutin a tum lohna zawk keipui beng bul se tah chuan a kap ta thuai mai a, sakei pawh chu a zuang zawk mai. Chumi rual deuh tho chuan midang chuan an kah chilh zui ve nghal a, mahse chu keipui chu a ti kawlh tawk lekin an hliam ta hlauh zawk a. Keipui thinrim chuan a rem rem kan seh teh ang tih ni awm hrimin huk tuar tuar chungin a rawn bawh phei ta buan buan mai le. Ngharbawnga chu a rawn zuan hmasa ber a, mahse a lo awm sawn hman hlauh va, a bula tlangval ding chu zuan leh thutin a tukhumah chuan a seh sak a, a thi nghal chiam mai bawk. Tlangval chu a zawi hnawk mai a, ringruh thlep hnupin leiah chuan let ta reng mai le. An thianpa Keipuiin a han seh hlum takah chuan Sipui tlangvalte thinrim chuan Keipui chu an bawh ta huk mai le. Keipui lah chuan awlsam te tein tlangval pahnih chu a seh hlum leh ta der mai a. Tawngpawng bawh buan buan chi a nih loh zia hriain Sipui tlangvalte pawh chu an tawlh hnung leh sap sap mai. Chhawnhleh pawh chuan fimkhur turin a lo au ve lawm lawm bawk. Ngharbawnga pawhin keipui chu a kah hlum thuai loh zawngin mi leh sa an inhlo hnem lutuk palh ang tih a hlau va. Keipuiin tlangval pakhat seh tuma a han zuang tur tak mai chu a chal darah tak mai ngen muin a verh sak ta siah mai a. Keipui pawh chu boruakah chuan a hlawm thla hnawlh mai a. A thi tur chal chang chu a thaw suk suk a. Chu veleh tlangval ho chuan a hmeichhia thlatu nih tumin keipui chu an bawh phei ta huk mai a. Sipui tlangval rualin duh tawka kut an han thlak hnuah meuh chuan keipui chu a vun ri tlak a bar pawh awm lovin a taksa chu a thler veng vung a. Arba chuk an sawi ang maiin a vun te pawh chu a chik hrep hrup tawh mai a ni. Chutianga keipui an tihhlum hnuah chuan tlangval ho chuan Thangpuite nufa chu va man mai an tum a, chu veleh Thangpui chuan kha bak kha chu rawn kal hnai tawh hlek su, a nih loh chuan kham atang hian kan zuang thla ni mai tiin a lo au tuar tuar a, tlangval ho chuan hnuai lam chu an zuk bih dek dek a, a bir thla vut mai si a, Thangpui chu a zuan thlak ngam tak tak an ring lo va, a thusawi pawh pawisa lo chuan an hnaih lui ta zel a. Ngharbawnga chuan a thiante chu ding rawh u tiin a rawn au tuar tuar a, mahse a tlai lutuk ta tho mai. Thangpui chuan a fapa chu nghet taka kuah tlat chungin kham atang chuan a zuang thla ta vawn vawn mai le. Tumah tawngna chang hria reng an awm lo va, an ngawi thuap mai. Thangpui chet dan zet chuan a bar a khaihin a ti hamhaih chiang kher mai a, sawi tur pawh hre lo chuan an inmelh hrek hrek hlawm. Ngharbawnga khan Thangpui zuan thlakna lai chu rang takin a zuk bih nghal thuai a, mahse a kham chu san em avangin engmah a zuk hmu chiang hlei thei lo va, hmeichhe huaisen tak zawng i ni e tia phun sep sep chungin a thiante chu A thiante chu a pan phei a, Chhawnhleia chuan an dam chhuah zawi ring em tiin a lo zawt nghal phawng mai a, Ngharbawnga chuan an insawhsawm lo anih chuan an van nei viau ah ka ngai ang a lo ti duh lek chauh va, ni e, chutiang kham sang lutuk atang chuan tumah nungdamin an chhuak hlei lo nge. Chipui tlangval te chu beidawng leh hrilhai tak chungin an khaw lam pan chuan an kir leh ta hnak hnak hlawm a, hlawhchhama an lalpa hmel an han hmu tur chu an hupurh thlang hlawm ngei mai a, hlim hmel pawh hmuh tur reng reng an awm lo va, an valu chen chuan an ngui ngei mai a ni.